Suzanne, bung sawm pakhatna. Lei charah ka tlu sawp hnawk a, ka taksa na chuan min fan hneh em a, ka vel thil thleng zel chu mumalin ka hre ta lo. Mi tute emaw lo kalin light in min rawn chhun a, thawm a ri hlut tih chu ka hria a, a lo kal a te hmel erawh ka hmu chiang thei lo. Chemte vi nih hi a dar vei lamah hian min bawihsawmtu pakhat chuan tiin min tun thawh mai a tum a, ka che thei der lo. A che thei lo ang ber khan han zawn lut rawh u, ruh tliak a nei nih dawn kha, pakhat chuan a lo ti ve leh a. Motor ah min hlang zuiin damdawi in lam min pan pui a. Chutah chuan na chhawkna in min lo chiu a, emergency a zai turin min buatsaih zui ta bawk. Tawng ri hi ka hre thin a, ka bul vela mi vei thawm te pawh men ka tum ngial pawhin ka meng hlei thei lo a, ka men ve chhunah pawh room chhung eng te chu ka hmu phe deuh riai mai a ni. Rilru lam erawh a harh ve kur a. Ka taksa na pawh chiang takin ka hre thei. Ka luak a chhuakin ka pang lah chu a kham ut ut tawh mai a. In leh te chu khawi lam ka kha chih a, ka taksa engmah chu a che thei lo a ni ber. A har hun tawh sin mawle, ka bul lawka titu chu ka nu aw niin ka hria. A tir chuan ka awm dan ringawt chu ka bang bo deuh a, mahse ka hre chhuak leh nghal thuai a, a zia lo kher mai. Chhungte bawihsawm ngai ka la ni ta zui a. Ka dar atanga vei lam thla rawn na zawk zawk vang chuan ka harh chiang telh telh a, ka nak bawrah chuan ka na chu a insawr bing ngar ngar tawh ni mai hian a hriat. Ka then deuh chak chak a hmuh rualin ka bula thu chu a lo kun hniam thuai a, A na em ni? Ka chal dum pah hian a lo ti a, ka nu awri a min lainatna lo lang chu ka hai hauh lo. Mama, nurse kha han ko rawh, na chhawkna in a chhawk tawh lo a nih hi, ka nu chuan a ti nghal sawk sawk a. Samuel a kal ta chu rei lo te ah nurse nen an lo let leh a. Na chhawkna chuan min chiu ve tak nain min chhawk awm pawh ka hre lo. Ka khua lah chu a sik hluah a, ka thlan hluam mai bawk. Dar engzat nge? Chhun dar 11 a pel chiah, i harh har ang reng lutuk a, min ti mang ang alawm, a reng reng ah a tih lai chuan sawi rih lo rawh, Samuel-a'n a lo ti zauh a. Ka nu tawngtum chu a ngawi zui daih a. Rilrui tiha e mai a ti leh hram a. Thil thlen dan chu ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Khatia kan insual hnu khan tute emaw khan damdawi inah min hruai ta kha a nia. Zar Zoliana te thian ho kha engtin ngen awm zui ang tih mawlh chuan ka ngaihtuah na luah a. Eng ti thei hawt si lo chuan thin a ur teuh a. Ka chet dan mawl mang lutuk chu a ni pawi ta ber zawk chu. Samuela min hrilh danin ka dara min vihna chu a thuk lo a, hliampui han tih tur a ni lo. Ka nak ruh lehlam ve ve pahnih a tliak a, ka malpui vei lam ruh a tliak bawk a ni awm e. Zingah khan mahnia i nula lo hruai kha lo kal a, FIR theh lut turin min lo ti a, buaipui turin ka pa nen an chhuak ta anih kha, Samuel-a'n a lo tih chuan ka phawk deuh hra a, Suzanne i maw? ka lo ti he haw a, a va zahthlak dawn ve le. Tute nge damdawi inah min hruai? ti a Samuel-a ka zawh chuan VDP duty ho an nih kha a ti deuh hluk a. Rawn hmu lo che sela i chunga chhe ber pawh thleng thei a nia. Duty pa khan sawisatu che kha an um zui a, an hmu zo lo a ti leh nghal a. Tute nge ni reng reng a? Tukin a nula lo kal nen khan enge inzawmna in neih? Hmeichhia vangin em ni in insual a? Ka nu chuan zawhna ngah viau nangin ka chhang peih meuh lo. Motor lo tlan thawm an hriat rual khan an ni thian ho kha an insaseng zui ta kha a nia. Suzanne-i chuan a lo ring thiam nghal mai a nih hmel a. Engtin nge ka chanchin te pawh a lo hriat zawk ni? Ka pa chu i be tawh em? ka ti leh vat a. Nichin deuh khan ka bia a, i harh hun an ngaichang ve rih a, a tih chuan rilru buai ve nak mai. FIR lampang chu ka duh dan chiah chu ni lo. Ka sual chhuah liau liau a ni a, dan anga hremna tih ang reng chuan min ti lungawi dawn a zing pawh a ni lo a, inthung rawlh hun chu la awm leh chek ang. Ka chhing sek chu ka pa tawng bul bul thawmah chuan ka harh a, ka men rualin hnai lutuk tak maiah Suzanne-in min lo bih ran mai a, min ti phu chiang kher mai. Min lo nuih var var a, In lo letna rei tawh em? ka tih chuan a bu nghat nghat a. Ka chhing sek emaw ka tih laiin tlai lam dar thum a lo pel fel leh der tawh. Thil awmzia chu ka pa chuan a lo sawi zung zung a, Zarzo Liana te thian ho pawh lawk a pan lo awm tawh ni awm e. A van vung nasa em em tih pahin Suzanne-i chuan ka biang a rawn tawk de de a, ka nu hmela lawm lo hmel chu ka hmu rang hle bawk. Va hawsan tawh rawh, a ngaihtuah awm tawh loh hi, Suzanne-i en pah a tih chuan a ngaithei teh chiam lo tih a lang. Nu fing ngang hi ni a, thil awmzia man thiam leh vek tawh ni mahna. Damdawi inah chuan ni thum ka awm hnuin in lamah kan haw ta a, ka mal ruh tliak vanga ka kal thei lo tih bak chu harsatna lian tham ka nei lo. Ka nak ruh erawh dim a ngai viau a, chet sawn min ti khawr riau bawk. Min hawsan mai turin ka chhungte chu ka ti a, ka pa sawrkar hnathawk a ni a, rei cham thei la ni lo. Ka nu chuan la cham duh viau mah se, amah chauha ka pa awm tir reng chi a ni bik lo a. Khum be tan na hluah hluah reng, thih hlauh awm khawpa vil chawt ngai ka nih loh bakah engtia han tih zui chiam theih ka ni lo bawk. Ka pa chuan wheelchair ka mamawh em tih min zawt a, a ngai ka ti hran lo. Ka nu thung chuan, Kan haw hunah nangmah chiin i um dawn asin, i u hnathawkin a chhuak anga chet sawn a awlsam phah zawk ang, a ti deuh tlat a. Zak dawh tiang i mawm se kei chuan ka duh tawk viau a ni. Mahse, kan inluahna ten an pitar wheelchair hman hlui min rawn chhawp ta ruah mai si a. A thut pawh ka thut peih ka ring chuang lo nain run dalah kan kawl ve ta ran chu a nia. Hman loh hram dan ngawt ka la zawng a. Muantea'n a pa zak dawh tiang min rawn hawh leh hlauh mai a, chu erawh ka hmang tangkai ta viau thung. Inrini chhun ka mu chu ka nu phone hmang ri ah chuan ka harh a, ka chungchang a sawi zat zat mai a. A biak chu hming than siami a niin ka hria. Tlangval zu ruiin an lo khawih rawn a, a hna pawh ban phah a, hei, a che sawn thei bawk si lo a, kan hawsan a ngai si a, a ngaihtuah awm khawp mai. Nang tal han awm hnai la tha tur a nia, a ti lang lang a. Hmeichhe ho zet hi chu an tih tawh lamah hi chuan khap hleih theih hi an ni thin lo. Hahthlak leh lutuk hlawm mai. Be tawh lo tur khan ka hrilh chiang ve viau tawh asin mawle. Suzanne-i lah intlai tin min lo tlawh a, ka nu lah hian na be tha duh der lo a. Amah vanga insualna a te lah min ngai nghet hmiah bawk. A nih loh thu ka sawi pawhin i thian pamuan te a na sawi vek tawh a ti ve tlat a, engtin nge an lo inhrilh pawh ka hre lo. Engtin nge damdawi inah ka awm tih te i hriat a? ti a tlaiah a lo kal ka zawh chuan Zaran min lo call a, a lo sawi alawm. Chuan ka lo call che a, mi pakhatin min lo chhangin damdawi inah i awm thu min hrilh a, ka lo kal nghal a, i u pawh ka lo thlen hunah kan hrilh a, a ti sap sap a. E, chuan maw, Zara te kha an chhuak leh daih, a tih chuan ka va melh zawk a. Thil ti thei deuh deuh chhung an ngah em a, dar chhin ak pah a tih chuan a pawi loh chu ka lo ti hul hak a. Tinge i sual reng reng a, thiante i nei ve bawk si lo, an ni te chu insual thang an nia, pawisa kan nei ve bawk si lo, a tih leh chuan engah nge ka sual lo ang, mipa chuan chapona kan nei alawm, ka ti mai a. Hum, a chawh zawk ai tan daih hi, a tawng lai chu ka melh dan vang chuan a tawp dat a, min nuih tlawn deuh titih hian ka ke na lo lam chu a rawn hmet a. A mala cho tur a nia, inkhawih rawn tir te chu a, a ti leh hram a. Mal leh mal te chuan min hneh lo chai chai hlum khawp ang chu, ka lo tih chuan, Ni reng e, uar fe hian a ti leh reuh a. Min fuih pawh ri tum em ni a, ka ti chu a nui hak hak a. I dam ve leh a mal te te in i sawp hrep dawn nia, a tih lai mek chuan ka nu lo lut thut a. Mami, khati zawng kha chuan lo ti reng reng tawh suh. Insual tih ang reng hi kan duh ve hauh lo a nia, a lo ti deuh hlak a. Mitmeiin ka lo khap vat nangin kei min en lo chuan Suzanne-i zawk chu a melh ran a, ka bula thu chu a inthlahrun hmel khawp mai. Ka nu hmuh loh lamah ka kut a sik hlak hlak a, ka nu chu a kal chhuak ve leh mai dawn emaw ka tih laiin a la ding ta reng a, a ngei zawng lah hi a han pe na thei lai leng sia aw. Thingpui a awm em? Ka ril a ṭam riau mai. Ka tih takah chuan tum barin choka lamah a chhuak phei a. Ka bula mi hmel ka han en chu chi dek hian choka lam a lo melh dauh dauh a, a lan dan chuan nui a ti za riau mai bawk. A khabe ka va tuai sak zauh a, chu veleh hmel nur nanga min enin a va pui a ti zawi sep a, kei ka lo nui mai thung. A tih ve dan a nih kha, a thinrim rei ngai lo, ka tih takah chuan thaw huai hmel a pu a. Phun se se hian ka lamah lo tawlh hnai hrat hrat a, ka kut chu humin a khal niap niap a. Zarzoliana khan a lo bia che em? ka tih chuan a bu nghat nghat mai. Nizanah pawn lo leng a, mahse inchungah ka awm daih a, ka tan a hlauhawm ve lem lo a nia, min be tha thei lutuk, keimah zawk hian ka be tha peih lo a, ngaihzawng ka neih pawhin ka lakah tuan ngai lo, ka ngaihzawng te lakah lawm a tuan zel, a ti sap sap a. Ka dam that hma chu a bul hnaia awm loh dan i lo zawn zel a ngai dawn a nih chu, ka tih chuan min enin a nui var var a. Min ngaihtuah suh, mahse, ka lo kal thin hi i chhungte hi an lawm vak lo em ni? a ti a. A zawhna chu chhang lovin, Lo kal fo duh suh, internal exam in nei mek a ni lawm ni? ka lo tihsan a. Lehkha zir lam pawh rilru a lang thei lo. A aw chu a zuai raih a, ka kut chu a hum nghet salh salh bawk. I dam ve leh leng chhuak ila, a ti leh reuh a. Heh, Lenpuia lah hian mi hi i sawm hmasa ziah mai a, ka tih chuan a nui ruh ruh a. Khawiah nge len i duh a? ka ti leh erawh a phur kher mai. Ka hre lo, ka lo ngaihtuah ang aw. Mahse, bike i khalh thei nghal dawn em ni? Ka khalh theih hunah. Umm, i dam that var hunah kan ti dawn nia. Mahse, scooty pawn ka phur thei tho che a nia. Ka lo nui hawk chu ham haih deuh hian min en a. Kan leng em em dawn nia, hna pawh ka neih tawh loh hi, ka tih chuan a men tiau a. Keimah vangin i hnai chan ringawt a nih hi, a ti leh sap a. Ka nu lo luh leh tak avangin a ngawi zui ta daih bawk. Ka chawl rei dawn em a, Mafela a indaih si lo a, midang lo la mai rawh ka ti nih kha. Rei tak thawk thei pawh ka ni lem lo a, hna dang tha zawk ka zawng leh mai dawn alawm, ka ti mai a. Chutih laiin ka nu chuan thingpui min rawn chhawp mek a, Suzanne-i thu kun deuh lap chu a melh ralh ralh a, ka lo en reng a hmuh chuan min han ner khum zauh a, ka nu tak hi chu I thingpui kha in rawh. A lo hawi chhuak chu ka nu awm leh awm lo a en hmasa te te a, I hlau deuh i law? ka tih chuan lu thing mat mat a. Ka hlau lo, mahse ka inthlahrung alawm. Inthlahrunna tur a awm loh kha. I bulah te chuan ka inthlahrung teuh lo mai, pawr ang ring zeta tih chuan chutia law ka lo ti zauh a. Engah nge ka inthlahrun ngawt ang, nangmah ni cho hmasa awr awr a nih kha, keimah vanga i chhungte mang ang hi alawm ka inthlahrun a ti ve leh mauh mai. Thingpui a inzawh chuan ka va haw mai ange tiin a tho thar a. Lehkha tha deuhin zir la, internal exam in zawh hma chu lo kal tawh suh ka tih chuan min melh rum kha kha a. In zawh hunah i lo kal dawn nia Ka tih leh takah chuan nui lui zet hian min lo pan a, ka hmui ah lo fawp zauh a. Thawm a hriat rualin a inla hrang rang viau bawk. Pindan puan zar keu ah ka nu lo ding nen chuan an inmelh ran a, a zah vanga a kut a hum ruh ṭiam ṭiam chu ka hmuh hmaih lo. Ngawi rengin ka nu chu a let leh hmak mai a, min hnungchhawn a ding mek chu a kut ka va ban rualin muangchang hian a lo inher a, ka nui lo thei lo. Ka nui hmel a hmuh rual chuan thawk la hawkin a bag a ak tha a. Exam zawhah ka lo kal leh ang, zawi fe mai a tiin min chhuahsan zui a. A pen ri hlak hlak thawmah chuan hmanhmawh deuhin a kal chhuak tih ka hre thei. Valpui, enge in awmzia ni a? Ka nu chuan a lo ti nghal pang mai. Aw, i hmuh ve vek kha, ka lo ti sam mai a. Kha nu te kha ka duh zawng a ni lo tawp mai. A inchei dan atang reng te khan nula fel a ni lo ang. A reng rengah a bial pahlui vanga buaina i nei pawh tih tawh laiin a la rawn kal daw daw ngam a nia. Ka awm lai renga awm dan te kha a zak thei lo lu lai e mai, a ti barh barh a, ka lo nuihsan mai mai thung. Nui pet put suh, hming thanin a ngaihtuah em em lai che a nula dang lo kawp te kha thil dik a ni lo. Nula fel tak ni bawk si lo lakah inham buai reng reng suh, a ti leh hlak hlak a. Hming Thani pawh hre chiang hawt lo che a, ka tih chuan. Ka hria emaw hre lo emaw, a hmel en reng reng pawhin an inthlau lu lai lutuk. Nupui tura i duhthusam thlap lo chu ngaizawng suh ka tih thin che kha. Tan laklawh hi awm ve nia. Ngaihzawng hi fimkhur tur. I inchhir fo loh nan a hun lai hian fimkhur hle ringawt rawh. A tih leh chuan chhang tawh lovin phone ka bihsan a. Hming Thansiami message pawh a lo tam leh hman viau mai. Ka dam lo atang khan nitin zantin deuh thaw min lo text a. Phone call tak hi chuan ka nu nen an inbe zawk mah a. A message ka chhang ngai lo chung pawhin ka chanchin chu a hre thei khawp mai. Min text a thulh phah lo a. A insawi danah ka tana tawngtai zantin a ni awm e. Kar tharah ka nu leh pa chuan min hawsan zai an rel ta a, an kal dawn zan atangin counselling class ka la a ni hawt mai. Min thut chilhin min zilh dun malh malh a, kei a che sawn thei mang si lo chuan thu awih tak chuan ka ngaithla zo ve thak a, ka aw e liam vel mai mai a ni. Thawh leh ni tukah tawngtaina nena min thlah thlapin min hawsan a. Samuela'n hnaah min kalsan bawk nen mahni chauhah ni leng maia pindan zim teh a inkhung chu a ninawm duh ngar ngar viau a ni. Muante a ka va be thin a, ani pawh hna lamah buai a, a biak hleih theih bik lo. Mafela nen kan inbiak chuan mi thar an lo la fel tawh a. I rawn thawh leh duh chuan tih dan a awm thei mai ang, a ti tak nain thawh leh tumna ka nei tawh lo. Hna dang zawn ka rilruk tawh zawk a ni. Tlai lamah Suzanne-i lo lang hlawl a, An haw tawh elaw? a ti he haw a. Sachek min lo ken sak chu ka ei tui ngang mai a, nachang a hre zawk khawp mai. Ka nu chhang min lei sak erawh ka ei tha peih meuh lo. Engtik nge i inbual hnuhnun ber? a ti khauh mai a. Ka thil ei lai chawl meuhin kan in en ran a. Ni hnih ka inbual tawh lo tih chu ka sawi kher lo ang ka tih rilruk lai mek chuan lo kal hnaiin min rawn hnim kual dun dun a. I sam a mawm tlat, inbual i ngai nih hi, a ti a. A hmel lah chu a han phur hmel khawp a. A teuh lo mai, ka lo tih chuan a phur zual sauh emaw tih tur a ni. Vawiin chu ka inbual ni a ni lo, ka tih chuan nui ruh ruh chungin pindan a chhuahsan a. Rei lo te ah lo kir lehin varanda ah wheelchair kha a rawn nawr lut a, a mai mai chuan. He nute hian min bual a tum tak tak em maw ni? Hei, kha thil kha va dah let rawh. I bual ka ngai mai mai lo, ka lo ti vin hluk a. Ka bual awm che e, inbual duh lo rualpui ni tawh lo, tih leh min pawh a rual a. Chu ve leh a kut lo man sakin ka bulah chuan ka pawt thu a. Zanah ka inbual mai ang, ka che thei lo a, a zawh pawh min zo dawn ngawt em maw ni? Ka tih chuan min pawh thaw la tum cheu. Bathroom ah kawr hli buai thlak, hetah hian hlip mai rawh, tih leh ka kawr chu rawn hlim a rual a, a teh ṭal chuan a. Ti lo mai teh, tih leh a kut chu namsawn ka rual a, a la rawn ti hahthlak chuan a. Ka lu sul a tawk mai ang, ka tih takah chuan, Teh reng mai, tih pahin ka kawr a rawn hlim sawt sawt a, wheelchair chu a rawn hung hnai zui a. Duh lo viau mah ila a hnar theih der lo. Tha te te chuan ka kawr chu ka phelh ve ta nge nge a, wheelchair a ka thu tur chu min lo pui vat bawk. Ka kekawr tlang chu ka khup chung thlengin a thlep chho a. I sa va tha reuh e, mahse thla khat vel i thut chuan i dul a kiar ngei ngei ang, a la ti ham ham zui a, ka nui a za vak lo. Bathroom a kan innawr lut tur chu kawngkhar ah kan tang tlat mai a. Tho lawk la, wheelchair hi a chhungah ka hung phawt ang a, i lo thu dawn nia, a ti chu kan inmelh rum khawp mai. Min nawr let leh vat rawh, ka ti vin hlur a. Hetah hian ka bual zawk dawn che em maw ni? A la ti khanglang zui a, reuh tak chuan. Tho kang hlek mai la, i kenna lo lam khan a ti leh a, thin a ti rim dawn dawn mai nia. Pindana ka tiang kha va la rawh, vin hluka ka tih rual chuan a rang a rangin a tlan lut nghal a. A thut leh thawh mah har chuan engah nge maw mi bual ṭal pawh chu tum le? Ka tiang a lo lak chu ka lo phih deuh sawk a, ka thawh rual chuan wheelchair chu bathroom chhungah hung lut a. Lo thu rawh le, nui var var a ti leh chu ka nuih let lo chiang hle. Bathroom chhung zim bawk si nen kan intisil awng viau ang tih pawh hlauhawm. Ka thu fel awr tihah chuan ka chhip atangin a rawn leih nghal bawrh mai a, ka inring hman meuh lo. Ka hnarin tui ka hip lut teuh mai a, ka thinrim nghal hlur ringawt. Ka men rual chuan inthlahrun hmel deuh hian min lo bih dak dak a, Ka lu chiah su rawh ka ti lo che em ni? Ka thinrim tak tak bawk a, ka aw pawh chang tha viau. I bal alawm. A inthlahrung der nge maw ni zawk hrep chuan a. Chhuak rawh, keimah in ka inbual ang, ka ti vin leh hluk a. Sahbun pui ban phak loh kha a lo ti pek. Khawi, min rawn pe rawh. Tui pawh i suak pha lo. Ka va han kham zo zai i aw. Zosangpui, chang fel fawla ka tih chuan Kan ti vat vat zawk ange, tiin sahbawn chu a ban a. Ka samah chuan a rawn hnawih phuan nghal bawrh bawrh a. Ka mita tih luh hlau chuan ka lo insiam rem ve leh ta nge nge a. A hmeichhia zawk chuan a duh dan dan chuan min ti kual vel ta ni berin ka hria. Ka sam lah chu a han su rei mai mai khawp a, a hiat nasa bawk si. Kan invin deuh reng a, ka khabe hmul te thleng chuan a rawn hnawih phuan tawh. Khabe hmul te hi a lo phut palh ang, a la ti zui. A fiamthu ti dawn nila a nui duh hauh lo leh nghal. I tin a hriam lutuk, hiat zawi rawh, ka tih loh le. Ka mit ei ti lut dawn, duh tawk tawh rawh, ka ti deuh sek reng. Naupan laia ka nu in min bual changa ka thinrim tum ai pawh khan ka thinrim zawk hialin ania ka hriat ni. Mahse le, ka dawh ve laklawh miau si alawm mawle. Ka lu suk nan ringawt pawh tui bucket khat lai zuk han hmang chuan chuti zah zah tu mipa man lu suk nan kan hmang lo ang. A tleuh zo chu a thip sep sep leh ta nghal a. Min hiat pilh phung a nih ngei dawn hi. Hrep chuan a, a kut tin hi ka la hleh sak dawn khawp mai. Towel chuan ka sam chu a rawn hru nawk nawk a, min nawr chhuak leh mai dawn emaw ka tih laiin, Le, kan inbual thei ta, a la rawn ti cheu. Duh tawk tawh teh, tih pah a ka tiang ban mai ka tum chu sahbawn min rawn hnawih nghal bawrh bawrh a. I huh vek tawh a, i bal pawh pawrh vek tawh alawm. Inhrukhul leh ringawt te chuan i khawk tep tep mai ang, nuih insum hmel zet hian a ti a. Chutin ka bal viau lo e. Hmeichhia aiin mipa kan fai rei zawk. Vin ang reng zeta ka tih lai chuan ka zak hnuai a rawn hiat ruk ruk a. Hei kher hi chu. Hei, a tawk, duh tawk tawh teh, ka ti nghal chul. Zak dek hi ka duh lo, ka thin a ti rim. Ka dara vihna hliam chu a khawih fuh zauh a, rang deuhin ka hnung lamah chuan a inher a. A khawih de de chu ka lo ngaichang reng. A na em? a ti zawi sep a. Chhang loin ka ngawi reng thung. A lam ka hawi tur chiah chu min lo fawp vawng vawng a, min ti hamhaih deuh nain ka chhang let thuai a. Eng emaw chhungril lamah min fantu a awm. Tisa thil a ni lo tih ka chiang hle bawk. Ngawi rengin sahbawn chu min hnawih chhunzawm mawlh mawlh a. Zo thuai teh, a vawt dawn a nia, ka tih chuan a hmanhmawh ve ta sawt a. Ka taksa chan ve chauh chu ka fai ta phawt mai a. Ka ke lampang a ngaihthah hmak reuh chuan nui a ti za viau mai bawk. Ka kekawr phelh ka tum chu ka peih lo a lo ti vut a. Ka va fai kim awm lo ve ka tih pawh chuan a ngaihsak duh der lo. Mahni chuan ka nui suk suk a, min lo melh leh zauh thin a, a lai deuh tut nia. Chutianga awm chuan a lang duhawm riau a ni. Kan inbual zo chu thawmhnaw min hak tir leh thlap a, ka kekawr huh te chu a su ta in ka hria. Pindana lo luh leh chuan a vawtem tih pahin ka bulah lo thu kai thar a. I duh chuan lo mu rawh, ka tih chuan, I dar kha tuilumin kan dep dawn nia, tiin a tho leh thuai a. Rei vak loah tuilum nen lo letin ka dar an thuina chu min deh sak a, ka lu a suk lai ang sawk sawk chu ni ta lo. A che vel chu ka en reng a, lung a ti awi viau mai. A engti zawng emaw tak hian min ti hlim riau a, ka en nawn leh thin a, hmeichhe duhawm tak zawng a ni. Exam chu i chhang tha em? Tha mai thei. I zir tha lo em ni? Zir tha e, mahse tum dang chu ka pha lo mai thei a ni, nui sang hian min lo en a. Lungngai suh ka fail lo ang, a ti leh zat a. A fail chu ka ring bik lo, a thiam thei alawm. Ka mu thei tawh em? ka tih chuan a bu nghat nghat a. Ka mut fel hnu rei lo te ah ka bulah rawn inthawlhin min lo kuah chial a. Ka kuah let lo thei lo. He nula hian a laka luang liam tur hian a nawrin min nawr zawk a ni. Ka chiang, ka la tlu dawn khawp e. Tuna a laka ka rilru put dan pawh hi ka hrethiam ta chiah lo. Ka lo luang liam der tawh pawh ni mahna. Darli dawn ah haw a, a haw ta chu khua ti har ve rawih thei mai. Zanah phone in kan inbia a, message kan inthawn bawk a. Thil tul lo tak tak sawi a ka mi biak hmasak ber a ni mai awm e. Ka hlimpui tlat mai bawk si a, ka vei nge ni a, ka ngai ka ti zawk dawn ni. A tukah chuan dar kua velah lo lang leh hlul a, Class ka kal dawn lo, vawiin chu ka awm nileng ang che, a ti hem mai a, ka hnar lo teh e. Nilengin ka bulah a tap ta chawt a, ka khum mawng lamah chuan bawk khawpin mu chungin a phone a bih mial mial reng a, movie a en niin ka hria, a nui ri leh kar kar thin. A chang leh thil ei ri ruap ruap thawm a awm a, mi thil ei a en zawk em maw ni? Chhun ei turin rice a siam a, Eitur siam pawh a thiam fu reuh a, hei pawh ka rin loh dan zel, belh chian a dawl nek dawn mai. A thil en duh zawng erawh chu ar ngeng deh lai te, khawihli hnai lai tih ang reng. Ka ten zawng tak a nih laiin hmuhnawm ti takin a thlir dauh dauh mai a, keiin amah ngawt ka lo thlir thung. Nitin a lo kal a, class a thulh tam ta malh malh viau a ni. Banah lo kal kawi zawk thin la, nileng thak thak chuan lo kal tawh suh. Ka tih takah chuan tlai banah rei lo te chauh a lo kal ta a. Keimah zawk chuan hreawm ka ti let ling a, a lo thlen hun nghak hlel zawk zawkah chuan ka tang lui a, nuih te lam lam a za. Ramdin, Karli ah kan zin dawn a nia. Khawiah? Mysore ah? Eng ei tih dawn? Cultural club ho kan nia, Vairamah lam kan zuk thai ange. Nui var var chungin a ti a. Engtia rei nge in cham dawn a? Tia ka zawhna chu. Kar hnih thum a nih ka ring a ti mauh mai a, a rei dawn khawp mai. Thla khat dawn a nih chu ka hmuh dawn loh. Nuam deuhin in zin dawn nia chu ka ti ve tak nain kei chuan nuam ka ti ve dawn lo tih ka hre chiang viau a ni. Ka bula lo kal hnai chu lo pawt thu in ka en vang vang a, I ngaihawm dawn hle mai ka ti chhuak hlawl a. Chutah min kuahin ka awmah lo bei hlan a. Ka ngai viau ang che, ka zin hlanin lo dam vat vat la, ka lo haw hunah ka scooty in kan ride dawn nia, tiin a nui hak hak a. Chawlhni chu a zin tur inbuatsaih a ngaih avangin a lo kal lo a, a tuk zing karah bus in Silchar lam an pan a, chuta tang chuan rel in an kal thung ang. Silchar Mizoram House an thlenin min lo call a, bus a rui nasa aniang. Thil ka ei thei lo, ka luak nasa lutuk a, ka chau zui vek tawh, a lo ti reuh a, ka khawngaih reuh khawp mai. Bus i ruih chuan rel pawh i rui mai ang a, ka tih chuan ka nu in flight rawh min tia, mahse thiante ruala kal ka chak ve bawk si a, a rawn ti sap sap a. Rel chu a rui ta bik lo nge ni, Guwahati an thlen a min lo biak chuan a rawn tawng zangkhai viau mai a. Ka lo haw hunah ka bual leh ang che, bal deuhin lo awm rawh, a la ti ham ham mai. A zin atangin kar khat a liam tawh a, nitin mai chu a in ang patin nin awm ti hluah hluah chungin ka hmang liam a. Thin a chhe duh viau bawk a, mut reng pawh ka ning zo zai tawh. Ka tho peih si lo a, ka mu ning tawh bawk si, Muante a na tih fo pawh kha ka hrethiam ta kuarin ka hria. Tuna ka nihna dik tak a ni. Thawh chhunah eng tak tak ti thei chuang hek lo le, kan inchhung zim te ah chuan ka inhawl kual ve sek a, pangkham lutuk tur pawh zia phah deuh. Kar a liam ve leh ta a, Suzanne-i nen chuan nitin kan inbia ti ila a hman hun apiangin min bia ni zawk ang. A hmasa berah thil dang a rawn sawi hmain enge ka an min zawt hmasa ziah a, chumi hnuah erawh tawng hun ka chang ve mang tawh lo. A thil tih zawng zawng, a hun hman dan leh a thil ei te thlengin min hrilh a, a chet chhiatna te sawiin a rawn nui hak hak a, chu chu ral atangin ka lo khikpui ve suk suk thin. Engtikah nge i lo haw nang? tia ka zawh chuan Kar khat kan la cham dawn a, Professor in karna taka a hmun mawi deuh deuh kan fang dawn nia a tia, tiin a phur khawp mai a. Chutih laiin kei lah chu ka zep lo ang, ka ngai a ni. A kherh hran ka ngai reng reng lo, keima thu ngeiin ka awn riai riai chu nih tak ber hi. Thawhṭan ni tukah kan lo haw dawn a, a rawn tih ni chuan ka phur kher mai. Ka ke ka x-ray tir leh khan a ṭha viau a, a ruh pawh inzawm ṭha vek a, dam lam ka pan ve ta hret hret bawk. Vawiin chu beach ah kan kal dawn a, tuipui kamah hnute langin kan va inpho mai mai teh ang, a tih lai chuan ka bula awm hnai ni ngat sela a nui ngam lo kher ang chu. Ka dum teh mai ania aw, khua lum lutuk a, ka lo haw hunah chuan kan rawng in ang chiah tawh ang, kan inhmeh viau ang, nui hak hakin a ti leh a. A ni biak zawng patlinga pumpa kan khi hui reng mai a, zanlaia nuih huk huk chang lah a tam, ral atang pawhin min ti hlim thin viau a ni. Chawlhni ah hming Thansiamin Samuel-a phone ah lo call a, ka nu hnen atangin Samuel-a number a lo dil ni ngei tur a ni. Ka phone a a lo call chuan ka chhang ngai lo a, nachang a hre zawk khawp mai. Be rawh, thu chiang mang lo a awm tur a ni lo, ti a Samuel-a'n phone min lo pek chuan phur lo ru tak chungin ka chhang a. Val, i lawm dawn lo lutuk tih chu ka hria a, mahse biak ngei ngei che ka duh. Enge i an tak ngial pawh min hrilh duh si lo, insut deuh faih faih hian a ti a. Ka tha zel e, tih zawngin ka chhang a, ka be tui tam chak viau lo. Nilai ni ah ka lo haw ang, a tih chuan ka ngawi reng a. Valpui, min ngaidam hram mai rawh, dawt ka hrilh che kha ka inchhir tak zet zet. I duh dana awm ka duh tawh, ka lo haw nga hmai chhanah ngei kan sawi dun dawn nia aw. Ngen ngawl taka tih leh chuan, Lo haw kher a ngai hleinem, aw ki pangngai takin ka ti a. A lo haw vanga kan inkar chu tha leh mai thei ni pawhin ka hre ve lo. A theih tawh loh hul hual zawk ang. Hmeichhe dang duh ka nei tawh tlat a. Lo tha leh ta pawh ni ila ka ring zo tawh kher lo ang. Chuvangin lo haw chu a tul ka ti lem lo a ni. Ka lo haw ang, i duh loh zawnga awm hi nuam ka ti bik lo, ka ngai bawk si che a. Rilru hrehawm reng rengin ka awm a. Hetiang ai chuan lo haw a i bula awm ka duh, a ti leh a. Hahthlak ka ti riau mai. I ti ta sa sa, i kal chhan chu ti mai zawk teh, ti a phone dah mai ka tum chu. Ka lo haw anga innei ang, a tih vang chuan ka tawp leh rih a. He nu hi eng vanga duh dan zawng ringawt a khawsak tum nge maw nih le? Ka sawi tawh kha, i lo haw khan awmzia teh vak a nei lo. Ka tawng lai mek chu min lo pawt chat a, chuta thil sawi chuan min ṭhawng hle a ni. Valpui, ka rai, i fa ka pai, a ti nia mawle. Suzanne, bung sawm pahnihna. Muhil thei lo chuan khumah ka inlet leh thin a, ngaihtuahna vak kual thui duh ngang mai. Hming Thansiami thil rawn sawi mawlh mai kha a ni. Min ti hamhaih hle ringawt a, eng rilru nge put tur pawh ka hrethiam ta chiah lo. A thil sawi kha thu taka ngaihsak loh rik ngawt chi ni bik lo a, thu puar pawleng mai mai rawn sawi niin a lang bawk si lo. Chuti nih chuan naute thla thum mi vel a pai mek a nih hmel a, ka tih ngaihna hre lo chu ka hui leh pap thin. Engtia han tih zui tur nge maw ni dawn ni? Ka duh emaw duh lo emaw ka fa pai mek tu lakah erawh mawhphurhna ka lak ngei chu ngai dawn a, kan inkar thu dah tha a, chu lam rilru chu ka put a ngai. Mahse, tih a awm ta tlat. Suzanne-i hi engtin nge ka tih ang? Chu bawk chu a ni, min mawlh leh thin tu chu. Engvanga min hrilh vat lo nge i nih? Tia ka zawhna chu. Hrilh che ka tum alawm, biak thei ni awm si lo a, message atang ringawt a sawi ka duh bik hleinem. I nu bulah tak ngial pawh engmah ka la sawi lo, a ti mai si a. Min hrilh hma deuh se ka la ti fan. Lo haw chho phawt mai teh, ka ti ta ringawt kha nia. Mahni chauha lo ngaihtuah buai chiam ai chuan puitling zawk te nen ngaihtuah tha ang. Amah Hmingthansiami nen pawh hmaichhana sawi dun kan ngai a ni. Hmingthansiami chu kar tawpah lo haw dawn a, ka chhungte hnenah engmah ka la sawi rih lo. Mahni pawh inbuaipui hlei thei lo. U te thawh chhuah sa ringa ka awm lai ber kher a midang laka mawhphurhna han lak chu ka zuam lo dawn dawn mai nia mawle. Suzanne-i lo haw lah chuan naktukah ka lo leng ang a lo ti bawk a. Lo zep tlat tur nge ni a, lo sawi nghal vek tur ni ang tih te chenin ka ngaihtuah. Lang lo tura thuh ruk a awm lo. Sawi lo pawh ni ila rei lo te ah hre dawn tho tho a, lo sawi vat mai chu tun dinhmunah ka tih theih tha ber a ni bawk. Chawhma lam dar sawm bawr ah lo thleng a, eng eng emaw hi min rawn hawn sak teuh a, ei tur bakah sana leh silver thi tih ang reng te a ni. A hmel chu a sawi ang takin a thu ve that a, mut kham lo hmel a pu bawk. A nuam bawk em? ka tih chuan, Nuam ve tho mai. Hmingmawiin kan lam zirna ah a ke bilh sual palh a, awmpui zel a ngai sia, duh ang pawn ka bazar ve hman lo, a ti nang nang a. Eng ngei lo ana, ka bula rawn thut hnaih sat sat pahin ka ke chu rawn hmet a. Ka tha sawt khawp mai, ka tih lai chuan ka ngaihtuahna chu mawlh hle a, sawi tur ka haihchham riau mai bawk. Ka bual dawn che em ni ang? Nui var var a tih chuan lu ka thing mai a. Tinge, ka bual chak che sin? tih pah chuan aw tih a ka chhan beisei deuhin min en a. Ka inbual zo hlut alawm, ka ti mai a. E, nangmah in inbual thei tawh elaw? a ti he haw a. Thei e, tiang hawlin ka kal ka kal tawh. Amah pawh en hlei lo a ka tih chuan ka kawr hnung lam a lo keu dek dek a. I hliam pawh dam tawh nih hi, a ti a. Ka dar hliam awmna chu khawiin min rawn ngheng deuh chial a. Thil dang ngaihtuah chang lo lek a kuah vawng vawng ka chak tawh tehlul nen. Ka dinhmun chuan rem min tihsak ta lo a ni ber e. Hetah ka hmaah hian lo thu hnai teh, ka tih chuan insiam rem ve sawt sawt a. Ka sirah chuan lo thu in hlim hmel pu sarh hian min en a. Ka sawi zawh hma chu lo tawng miah lo la aw, ka ti hmasa zet a. A ni a bu nghat nghat a, keimah zawk chuan ka sawi hreh riau a. A hmai chhana chutiang thu ber kher han hrilh chu ka inthlahrung ti ila a dik ber ang. Ka sawi rih lo zawk dawn em maw ni? Humm, i awm dan chu min ngai chiang mai. Mei nei zetah min melh ralh ralh pah a tih chuan ka nui tawi tak a. Lo ngawi la, ka ti leh rih. Ka ngawi e, a la nui var var reng. A mitmeng lian leh ngaihawm zet chuan ka mitah tak min en a, ka rilru a thil awm chu ka sawi chhuah kher ngai lovin hmu thei mai sila tha tur. Ka bialnu kha i la hria em? Khawmpuina ah pawi hmuh tawh kha, ka tih lai mek chuan, Bialnu hlui kha maw hria e, a lo ti vei khauh a. Nia, ka bialnu hlui kha. Kan innuih leh rih a, a hun lo kher mai. Tinge ani chu a zawhna chu peh hel lo a ka chhan mai a ngai. Engtin nge a ngaih ve reng reng pawh hriat a tha. Tun karah a lo haw dawn a, a chhan chu Uhmm a tih deuh hluai vang chuan ka tawp leh rih. Ka awm loh laiin a lo be lungleng leh tawh che ni maw? tiin min melh rum kha kha mai. A rai vang a nia ka tih chuan a nui hawk a, Ang va zia lo ve, vaifa em ni? A ti leh hluai a, hahthlak chuan a ni lo e ka tih vang chuan phawk lek lek hian min en ta a. Ka fa a nia ka tih leh chuan a ngawi ta ran mai. Ngawi rengin kan in en a, a ni dawn em ni? A tih chuan ka chhang tawh lo. Engtin nge i tih tak ang? Chu a zawhna vang chuan ka dang der mai. Amah zawk chu ka ven thawn laiin engtin nge ka tih ang tih min zawt a, a zawhna chhanna lah chu ka nei der lo lehnghal. Ka hre lo le, ka ti hul hak ringawt. A hmel chu ka en reng a, lungngai hmel a pu chawp chilh a, ka khawngaih reuh khawp mai. Kan inkar a fuh chho dawn chauh a, hun hlimawm beiseina nen hma hun kan thlir ve tan ek ek chauh a nih laiin keimah zawk ka inhnuh dawh mai a ngai dawn tih chu a chiang viau lawi si a ni. Chuan, i nei dawn em ni? a ti sep a, a kut chu la kangin ka hum sak vang vang a. Zawhna mitmengin min en reng thung. Mipa chuan kan thil tihah mawhphurhna kan lak a ngai a, i hriatthiam mai a ngai a ni. Nang chuan hma hun eng tak i la nei a, hmeichhe fel leh tha tak i ni bawk a, kei lo mipa tha zawk i tawng leh mai dawn a, ka tih lai chuan thaw ka la halh a. Chutah, a kut lehlamin ka kut chu lo vuan ve a, engmah phei chu sawi lo, a rilru buai hmel hle a, ka thawng ve deuh pawh ni ange. Ani ai chuan ka duh zawk daih che sin le, a ti tawl mai. A thil sawi chu hriat nuam tak zawng a ni. Ka fa pai mektu ngaihthah a ka duhna lantir chu thil chak awm tak pawh ni ngei mai. Tunah pawh hian he a hmui duhawm tak hi fawh vawng vawng ka chak a ni. Ni e, ka duh hneh tawh em a. Mahse, chuvang tak pawh chuan a tana tha zawk tur chu ka ngaihtuah lo thei bik lo. Ani ka duhna aiin ka duhna che hi a nep bik lo ang, ka duh daih zawk mai thei che ni, ka tih chuan a ṭah nuih hak a. A insum hmel chu en rei duh lovin ka hawi sawn thuai a. A nih le, i fa lo pai ve ta ni ila keimah zawk hi min thlang angem le? Nui lui zeta tih chuan ka lo bu nghat nghat a. Thil awm ang lo tak sawi mah se, chu a zawhna chhanna chu ka nei tlat thung a ni. Kan dinhmunin a zir ngang lo a ni e, i hrethiam hram mai a ni ang chu. Ka tih chuan min chhang tawh lovin ka lamah lo tawlh hnai a. Ngawi rengin ka mal lehlam lukham chuan a mu zui a, ka kut a hum nghet sauh sauh bawk. Rei fe a ngawih hnuah chuan, Kan van inthen leh hma dawn e, a ti vang vang a. A rilru siam fel thei ta niin ka hria, thawk khat chu veng ta deuh. Ka rin ai tak chuan lo pawm thiam a, hmeichhe rilru puitling tak a ni reuh a nih hi ka ti rilru a. Kei, a ni kalsan tumtu hi a chan zawk chu ka ni dawn tak tak a nih hmel e. Nileng chuan a awm ve ta reng a, kan inbe tam lo ta khawp mai. Earphone a vuah a, a mit chhingin ka sirah chuan a mu reng a, a muhil nge ka hre lo. A earphone lak thlak ka tum lai chuan a lo meng a, a lehlam chu min lo pe vat a, ngawi reng chuan ka vuah ve mai bawk. Aerosmith hla Crazy tih a ngaithla a, titi han vawrh dan tur ka hre tawh mai lo. Rei fe chu kan ngawi dun a, ka en leh chuan a lo mu tui khawp mai. Tukverh thlang lam atang chuan thli rawn thaw vawt har har reng a, a eng emaw tih lunglen thlak viau bawk. Puan ka sin that tir hnuah ka thawhsan a, choka ah zial ka va zu vang vang a, rilru a dam zan bik lo a ni. A che sat sat thawm chu ka hre reng. Rei vak loah pindan puan zar chu lo keu a, I ril a ṭam em? ka lo ti vat a. Ṭam ve deuh, eitur ka lo siam ang aw, a tih chuan sweet corn a awm asin tiin kan dahna ka lo kawh hmuh a. A che zui mawlh mawlh a, thutthlengah thuin ka lo en reng a. A che chu a zawiin a khawr hle a, ngaihtuah bing deuh hmel a pu bawk. Lo chawi thla rawh, ka lo malpui ang che, ka tih chuan a ngai lo ka ti thei lawm, zawi te tak tak hian a ti a. Mi lah chu a en hauh lo a, keiin ka en reng thung. Engtin ngei siam dawn? ka tih leh chuan nui chungin min lo en a. Chhum ngei duh kan. I duh dan dan khan siam rawh, ka ti mai a. Butter a awm em le? tiin chhuar lam chu a en vut vut a. A awm loh thu ka sawi chuan, Ka han lei lawk ange, tih leh kal chhuah rual a. A kal chhung chuan a vaimim la mal loh ho chu ka lo mal sak a. Chutih lai mek chuan ka phone a lo ri a, Hmingthani a ni. Zirtawpni ah ka lo haw dawn a, i la kal tha thei awm si lo a, beisei nei awka taka rawn tih chuan Muante ah ka lo tir dawn nia ka ti deuh hmuk a, chhungte nei lo tawp pawh a ni bik si lo. A, ngai lo mai rawh se, Ramsanga hman tho alawm, duh leh tlaiah chaw ei turin lo inring la, ka lo hruai tir mai cheng a, a ti sap sap a. Chutih laia Suzanne-i lo lut thawmah chuan ka hawi phei thuai a. Min a rawn en zawk hnuah ngawi rengin a chet zum a, A hun thleng phawt rawh se, tia phone dah mai ka tum chu, Enge ka lo hawn ang che? a lo ti leh zat a. Engmah ngai lo, ka tih laiin, Tlaiah ka bazar dawn a, i nu leh ka nu kawr ta tur pawh lei ka ngai hrim hrim a, a ti leh a. Chhang lovin ka ngawi reng ringawt. Suze ni ngawt chu ka en a, thir bel a zawng niin ka hria. A hmuh rual chuan, Ka hmang dawn, zawi teh hian a rawn ti a. Haw kawngah ka rawn inti khawlo zo vek ang tih ka hlau ang reng, ka huphurh khawp mai. Lehlam ami in a tih leh lai chuan bathlar lamah ka chhuak ta ringawt a. Fimkhur la, i indim dawn nia, tha tak chuan ka ti ve mai. Nia, awm nuam lo reih reih hian ka awm reng a, a tih laia a pangchang aw chu ka hai lo. Ka tawngkam tha an in a hai bik lo a, kan inkarah erawh dai dang tu lian tak a awm tih chu kan hre ve ve in ka ring. I in entir tawh em? Aw, entir tawh e. Iron min eitir hi ka ngeih lo niin ka hria. Ka ei tawh lo mai dawn em maw ni le? a ti niah niah a. Doctor chaw ei loh ringawt te chu chi lo ang. A dang inchawh tir ta che. Ka aw chu a vin lek lek thin. Tawng pangngai taka ka tawng pawhin ka aw hi chu a nel awm teh chiam lo bawk a ni. Nia, mahse ka lo thlen hunah law law ni mai rawh se. E, chuan, ka chhungte bula ka sawi hunah ka nu in a lo be nghal dawn che nia aw, hlauthawng awka hian a ti zui a. Ka hria lawm, ka ti mai a. A phur awm fahran loh khawp mai. Mi an hnar lo tih chu ka hre chiang a, inrin lawk engmah awm loa thil thleng thut zawk chu a ni. Kohhran upa fanu a ni a, mualpho tam hmaa innei turin thu min rawn dawn tih lah a chiang reng. Lo thleng phawt la, kha lam chu kan ngaihtuah tha dawn nia, tiin kan inbiakna chu ka ti tawp a. Inchhunga luh mai ka tum chu ka ding leh rih. Min hnungchhawn zawnga dinga a mittui a hru zauh zauh chu ka va hmu thei a. Lut ta mai lo chuan ka ding reng a. Tun hun hi kan thleng ang tih hre lawk ngat ila chuan tun ang lo deuh hian hun kan hmang ngei ang. Keimah tak chuan a ni hreawm ti chu va thlem la tih chi mang si lo a. Ka en liam mai loh chuan a rilru ka ti hreawm zual mai mai dawnin ka hre ve tlat si a ni. Ramdin, ka siam zo a nia, a rawn tih takah chuan ka lut thuai a, a hmai a lo phih fai vuk tawh a, tap lo ang takin min lo nuih var var bawk. Butter nen ka kang a, chhum ai chuan a tui zawk daih, tih pahin plate ah min lo suah sak a. I van siam thiam ve, tiin ka nuih let ve a. Engtikah nge i ke tuamna khan phelh dawn? Thla tharah hian a bu nghat nghat a. Nupui neih hunah min sawm ve ngem? Nui chunga tih chuan ka en reng a. Hlim hmel tak anga lan tum mah se a mitmengah erawh ka hai hauh lo. Chhang lo chuan ka nui mai a. Maw, min sawm angem? a ti nawn leh a. Engtia chhan nge maw duh le? Ka hre nang, i lo kal duh dawn ngawt em ni? Min lo sawm ngei ngei ang che. Ka en reng lai chuan a nui hak hak a. Dam teh a Pathian zarah ka awm a, eng em te ka ti lo a, ka pang a dam that phawt chuan ka lo kal miah lo ang, a ti leh mauh mai. Mipa hawk lak mai mai ngaizawng tawh lo la, i tana khuanu ruat chuan i pan ngai lovin a lo pan mai ang che. Hmeichhe hlu tak i nih zia hria la, tuna i rilru put dan hi thlak ngai miah suh. Pasal i neih hunah chuan ka lo kal ang a, i pasal bulah chuan nupui a neih that zia thu ka la rawn hrilh duh hial mai thei a ni, ka ti ve luam a, ka sawi a mawi lo a ni. A lawm zawng sawi tur dang ka hriat ngang loh vanga sawi ka ni a, mahse chu chu amah ka hmuh dan dik tak a ni thung. Ka sawi ang chuan ka ti duh tak tak lo ang tih pawh sawi theih loh. I chawh ve thei khawp mai, keimah ang mai, a ti leh zauh a. Engtia chawh maw? ka lo ti deuh haw a. Aw, han ngaihtuah chiang la, kan pahnih hian kan chawh dun em hi, a tih chuan ka hrethiam pha chiah lo. I bialnu awm loh laiin ka lo thlem thlu che a, hei tunah i fa pai leh bawk sia, keimah nge nangmah zawk hi chawh zawk ang aw? A nui hmel chu ka nuih ve suk suk a, intihhlim chu a tum ve ngang mai a, a tha mai zel e. Keimah ka chawh zawk a nih chu, ka tih chuan, Nia, kei ai chuan i chawh fe zawk, a lo ti leh khauh a. Kan ngawi dun ta reng a, inmelhin kan innuih leh ringawt thin. A haw tur insiam malh malh chu dawhkan kil ah la thu reng chung chuan ka lo nghak a. Pindan atanga lo chhuak chuan a thil min hawnsak kha a rawn keng chhuak a. Ka kut lahin sana chu min bun tir a, ka van thlang fuh mai mai tak. I inhmeh hle mai a, sana en vung vung chuan a ti a, a inthlahrun awm duh khawp mai. Tinge hetiang te i tih duh leh aw? ka tih chuan, Original a ni lo, a copy chauh a nih hi, a lo ti a. Omega Speedmaster chu a man ka hre ve alawm, a copy pawh ni eng ang mahse a to lu lai deuh chu ni. Sana chu a hmai dum leh leather uk kharh mai a ni a. A nalh tih loh phal chi rual a ni lo. Han pawm sak erawh a nuam lo hle a, pawm sak loh lah a nuam lo leh zual ang. Ka thlang thiam tiraw, ka neih zawng zawng ka hmang zo tep leh nghal a, lo dah tul mai mai miah suh. I bialnu in a zawh che pawn i bun tlat dawn nia, a ti reuh a. Chutah lo tho kangin ka biangah lo fawp zauh a, ka mal chungah lo pawt thu vatin ka kuah hle hle a. Sawi tur a vang duh kher mai. Enge ka pek ve ang che aw ka tih chuan a nui hak hak a. I silver thi hi ka lo lei ang chu ka tih chuan a nui a za zual sauh. Engzah man nge? Sangkhat zanga nia sangkhatin ka discount ang che a tih chuan pindanah khan va lut la ka lukham hnuaiah khan ka wallet a awm ka ti a. Rang deuh chuan a tho tharh a, a rei lem lo. A lo chhuah leh chuan lo kal teh ka lo ti vat a. A nghawnga silver thi ka awrh tir lai chuan a nui var var reng. Ka lawm e aw, tih pah a ka bianga lo fawh tum chu a hmuiah lungchim takin ka lo fawp a. Min chhang lovin a mit a chhing chial a, lungawi takin a dawh hle hle bawk. A haw tur chu tiang hawl chungin pawn thleng chuan ka thlah a, step-a kal chho hnak hnak han thlir chuan rilru hnim ruih thei. Lo hawi let lehin a ban a rawn vai a, tha te te chuan kan inthlir liam ta chu a nia. A haw hnua mahni chauh a awm takah chuan awm ngaihna ka hre meuh lo a ni. Zirtawp nia Hmingthansiami chu a lo haw ta ngei a, a nu in an hruai dawn chuan min lo hrilh a, a lo haw chhan dik tak a sawi lo a ni ang. A tum deuh thut a, ka dam sam lo a tia hei, Sanga nen kan zuk hruai ange, i lo kal ve duh lawm ni? a lo ti luam a. A, ngawi rawh, accident te nau ka tawk a, ka ke hi duh ang pawn ka hmang thei rih lo, in lamah ka lo kal zawk ang, ka ti ta ringawt a. An in a hrilh hma chu ka hre lo awm ve ta mai mai a, an hriat hunah min haw ru viau zawk mai thei a ni. Tlaiah Muante hnathawk haw lam a lo peng hlauh a, Kha, vawiin chu khawi lamah ngei ni a? ka tih chuan, In kawmthlang lenah khuan lung kan rem a, chhun chawlh khan ka lo chho tep a, tiin tui a in khawlh khawlh a. Phone ah khan kan inhrilh sa nial nual tawh a, chumi hriat chian tuma lo kal chu a ni mah zawk ang. Vawiin chu Suzanne-i lo kal a, ka tih chuan, Chutia law, i lo hrilh em? a ti hluai a. Lu ka buk rual chuan thaw huai hmel a pu. Engtin nge lo chhan che? tiin min zawt zui a. A pawm dam thiam khawp mai ka hmuh lai kha chuan, mahse a rilru nat ka ring ka ti khawlh a. Na ang chu le, a duh hneh ve em che anih kha, ka ep chiah a thutthleng a lo thut pahin a ti zui a. Chuan engtin nge ni zel ang? A nih tur ang chu a ni vek tawh lawm ka ti deuh hluk a. Nia, ni tawh ber e, mahse i duh ngang loh te chuan i nei lo thei tho bawk a, a ti leh mai a. A eng rilru nge maw put dawn ni? Hetiang kan nih tawh hnu a lo ngaihthah leh tawp te chu a mipa zia lo ka ti ve tlat. Duh taka ka lo pawm tawh nihna leh ka fa a pai mek vang pawhin lungdam lo eng ang mah ila ka tihsual rah chu ka seng tur a ni zawk ang. Ka duhna chauh hmachhuanin hmeichhe pakhat hringnun leh ka fa lo la piang tur hmakhua chu ka ti chhe thei lo. Suzanne-i chuan ngaihtuahawm a nih loh zia vawiin khan a ti lang chiang tawh a. Hming Thansiami ang lo takin ani chuan hma hun duhawm tak a la nei thei dawn a. Chuvangin, hetia ka tih hi kan zavaia that tlanna tur zawk a ni. Hrehawm ka ti nih tak leh ka tawrh ve reng tur te pawh a ni ange. An hmanhmawh rum rum mai ange, nang lah chu va hmima kara mawng tawih tih zawng zawng i nei a, a ti niah niah a. Hmanhmawh viau thei ni lo, inbuatsaih te pawh ngai ve lawm, ka ti mai a. A, an hmanhmawh khawp ang. A nu khian a nawr sek sek che in ania ka rin ni, a ti leh hram a. Chu chu ka rin lawk ve tho a ni. Pawisa an nei bawk a, keini chhung anga inbuatsaih hran vak kha an ngai dawn lo. Makpa chhung khung tur te hian a sawm hial che in ania ka rin, building an nei tha si a, heta hmingthani chen chu an ti chiah lo maithei, a tih leh chuan ka lo ner nak a. Chutiang hawi zawng chuan tum khat chu a sawi zauh tawh tak alawm. Kan inhnuai ruak khuh rawn luah daih rawh u, bungraw dah nan kan hmang ringawt a, Zaithani te nufa leh in an luah zo duh mang si lo a, midang luah tir dawn ro ro chuan hmelhriat sa in luah se ka duh, a ti kha nia. Bialnu te inhnuai luah zawng ka duh lo nasa mai a, lo innei ta pawh ni ila ka duh loh tawp tur a ni. Pu Zunte thlazar hnuaia awm duk duk mipa lak tlak tak ka hre ve lo. Panga dam phawt chuan nupui leh fate chawmna tur khawp chu ka phang bik lo ang tih chu ka ngaihdan a ni bur mai a ni. Mak pa chhung khung tih te zawng ka ni ngai lo tawp ang. Zanah chanchin ngaichangin ka lo phei leh ang, ka va inbual phawt ang e, tiin ka thianpa chuan min thawhsan zui a. A haw hnu lawkah Hmingthanin min lo call in an thlen tawh thu min lo hrilh a. Suzanne-i erawh a reh vang vang mai a. Engtin nge a hun a hman tih chuan ngaihtuahna a luah ve reng bawk. Zanah chuan Hmingthani nu chuan min lo be ta ngei a. E Valpui, ka rin loh dan deuhin in lo awm a, va zahthlak ve mawle. Engtia ro han rel tur nge tih pawh keini lam chu kan bang bo rih khawp mai. Hmingthani lah a zirlai kalsanin a lo haw tawp mai a, lo chho la sawi dun lawk teh ang, a ti hlaih hlaih a. Ka chhan mumal hmain phone chu a dah hmiah bawk. Rei vak loah a lo call leh lawi a. I ke nat chuan lo chho duh kher lo mai rawh. Sawn man kan rawn thin ve ngei che a ngai dawn a, i nu leh pa te pawh i lo hrilh lawk dawn nia, a lo ti leh a. Mawi hawiah ngaihdam te chu ka dil ve a, chutih laiin hmingthanin min lo text ve ring bawk. Samuela ka hrilh chuan mak ti hmel a pu hran lo. Hum, tih zawngin min chhang a. Ka pa be rawh, ka tih chuan ka nu zawk a call ta in ka hria. Bathlara phone a hmang thawm chu ka ngaithla ve reng a. Chutiang te lawmawm tih chi pawh nih loh chu a ti bul bul a, hahthlak hlum chuan ka nu lo chhan dan tur chu ka hrethiam mai. A lawm zawk zumah em maw ni? Amah hi a nih hi Hmingthansiami zuna uai zawk chu ni. An lo inbe leh hmanhmawh tawhin a nia ka rin ni. An inbiak zawh hnu lawkah ka nu chuan min lo bia a, Fimkhur rawh hi ka ti fo che a, i awm pawlawh leh lutuk a, hna pawh i neih hma hmain keini tan pawh inrinlawkna hun a awm miah hleinem, kan vawk a la te bawk si, a rawn ti deuh duah a, a chhan pawh ka chhang buai peih lo. Chhungkua a inpeih hun te nghah ve hram hram tur a nia, Hmingthani lah a zirlai laklawh em em bawk a, a tih leh chuan, In la inpeih lo a hnu tih thei a awm lo a nih chu, ka lo tihsak a. Ramdinzual, a eng emaw zawng khan min tawng khum fo suh, i mak em em lutuk, tunah chet pawh che hlei thei lo i ni awm a, hmeichhe dang i kawp san em maw ni, Hmingthani khawngaihthlak lu lai e mai, a ti leh hluai a. Ka nu biak hi chu rilru hi a zing thin a ni. A khawngaihthlak viau em maw ni, keimah chauha ka tihsual pawh ni nghal lo chuan, tia ka phun ri chu a rawn hre pha hram pek a. I thiam loh hul hual a nih kha, mipa i nih ngai chuan i thil sual tihah mawhphurhna lak tum ringawt ang che, a rawn ti vin hlur a. Tum lo ang zia zang chuan mi chu a rawn chhuah leh ta nghal a. Ka tum lo tih ka sawi lo, ka ti chang bawlh a. Engtia tih ngei tum chuan. Nupui fanau chawm thei dinhmunah pawh i ding tawh em ni? A aia vin mah chuan a ti leh. Eng thil nge sawi duh a? Au chiam chiam lo khan sawi mai rawh. Chang fek fawk chuan ka ti ve leh a. Nei ang che. Ka duh lo tih kha tum reng reng suh. I bialnu kha then fel hmak bawk ang che. A tih chuan thawk ka la hluai ringawt. Rilrui tibuai e mai a, dah teh, ka pa ka lo bia ang, ka tih lai chuan i pa nen kan sawi dun tawh, Hmingthani te chu hrilh la, sawn man thin a ngai reng reng lo, palai kan rawn tir dawn tih hrilh rawh. Naktukah i pazama leh i pan lo kal dawn nia, awki pa ngai deuh zawk chuan a ti ta a. Thaw ka ven phah sawt pawhin ka hre lo, lung a ti zing zual sauh zawkin ka hria. Ka nu nena kan inbiak zawh hnuah Hmingthanin min lo text a. Ka nu chuan a nei duh dawn che em ni a tia, ka pa hian sawn man kan ṭhing ve phawt ang a ti bawk a, a lo ti a. Ka chhungte ngaihdam dilin an lo kal ang a, puitling hovin rorel rawh se, ka tih chuan min lo call vat a. Nangmah chuan harsatna awm lo tiraw? tiin min zawt a. Awm lo e, tih zawngin ka chhang. Ka hmangaih che Valpui, ka rilru hah lutuk a, ka ṭah chhuak zawk. Ka nu in min hau reng bawk si a, rilru dang daih i pu ang tih ka hlau lutuk a, insut faih faih a tih chuan sawi mai tur ka hre leh pek lo a, hmeichhe thlem hi harsa ka la ti fan a ni. Ka rilru ah Suzanne-i lo lang a, engtin chuan awm ve zel ang maw? I bialnu kha i then ta nge? tia Samuel-in min zawh chuan ka bu ringawt a, In thu vang hi em ni i then a? a ti leh a. Ni mai e, tih theih dang awm tawh hek lo, tiin a hmel chu zawhna mitmeng hian ka en a. Kha nu te kha a fel reuh asin, a ti ve khauh mai. Ka dam loh tira a lo kal khan a hmu ve fo a, a lo chik ve em maw ni dawn ni? Naktukah ka pa ten lo kal dawn a nih chu, ka tih chuan, Tu nen ngen lo kal dawn? a lo ti vat a. Pa Zama ti ta in ka hria. A tha lawm, nupui nei la i rilru pawh puitling sawt mai ang. A ti awlsam mai a, nupui neih vanga rilru puitlin sawt theih ni sela kan inchung pa khi a mu mai mai lo ang mawle. Muante a lo kal a, chanchin min zawt nghal zat a, ka lo hrilh chuan a va awlsam hmel ta ve a ti sam et a, chungte chu hriat sa lawm ka ti mai thung, min nawr chuk chuk ang tih zawk ania ka hlauh ni, naute pian hunah pawh ti sela kei chuan ka duh zawk mah. Hmingthani chu a khawngaihthlak viau nangin i bialnu zawk kha kei ka leinat reuh a, a tih chuan ka ngawi reng a. Suzanne-i ah bawk ngaihtuahna chu tawp leh thin. Kan boruak tawn chuan amah ka duhna tizual tinge maw tih mai tur hian ka vei zui reng mai bawk a. A ngawih ringna te chu thil tha zawk leh ka duh dan tak ni mah se ngaihtuah ti tamtu mai an ni. A tuk tlai lamah ka pa leh pa Zama ka pa u chu an lo thleng a. Ka Zama chuan ka ke nat chhan chu min zawt chik khawp mai a, ka tlu sual ka ti mai mai tak nain ka pa chuan a hrilh ta tho a. Tlangval lai chuan vawi khat na reng reng chu nih ve chhak tur, kei pawh veng khat sual huai tih ngat ka nia, tiin a nui hauh hauh a. Samuela lo haw hma hlauh a, kei pindanah ka tum reng a, ka phone chu ka tuai let sek reng bawk. Ka phone a thlalak awm te chu ka en a, thawk ka la leh hluai thin. Ka pa lo lut thawmah chuan ka hawi chhuak zawk a, I ti ti dun lawk teh ang, tiin ka bulah chuan a lo thu a. I nu khan a nawr deuh riau chiin ka hria a, nangmah hi i hmin tak tak meuh a maw? Inneihna hi chu kal pah mai mai tur a ni lo a nia. Ngun taka ngaihtuah hnuah thu hi tih tluk chauh a tha. Dam chhung daia min phuartu a nih zia hria la, a ti dap dap a. Nawr hran lo e, engati nge? A thil sawi dan chu mak ka tih deuh vang chuan ka zawt let a. A, ngaihzawng dang kha i nei khan ka hria a, hman deuha kan lo kal a nula te kha i ngaihzawng a ni lawm ni? A ti ta khauh a. Ni e, tih zawngin ka chhang a, ka chhang tawi tek tawk khawp mai. In inthen nge ni a? Then tawh e, Hmingthani rai tih ka hriat khan ka then alawm, ka tih chuan min en vang vang a. Engmah phei chu sawi zui ta lo. Ka ti dik ang nge, ti dik lo ang tih lam ka ngaihtuah lo. Suzanne-i pawn min chelh lo a, Hmingthani lah in min mamawh em em bawk. Thutlukna ka siam chhan ber erawh ka fa lo la piang tur vang chauh a ni. Zanriah ei khamah Muante a lo lang ve zat a, ka pa ten Hmingthani te in lam an pan ve thung. Kan thian dun chuan games khelh pahin kan titi dun a, Hmingthanin min lo call leh thin avang chuan kan khel hlei thei meuh lo. A va han ninawm cheng chu nge aw, Muantea'n a lo tih chuan ka nuih ta ringawt a. Engkim hre ve tu kha a ni a, sawi dawt lo mah se mi a tuipui vak lo tih erawh ka hrethiam a. Ka nei lo mai dawn pawh ti ila min pawmpui viauin ka ring. Ka pa te lo haw chu beisei lawk ang chiin an hlawhtling a ni ang. A hminga han kal nawn leh ni mai. Kan inrem thei viau dawn e, Pa Zaman a lo ti lut a. Engtin nge nu berin a lo chhan che u a? Muantea'n a tih chuan. Valpuia chu kan chhungkaw mi ang maia kan en alawm a tih che kha. Dil hran pawh an ngai vak lo, an lo hmin sa khawp alawm. Kan nula rim lah chu a hmel tha em em mai lehnghal a, kan van nei dawn khawp e, chhawm a rawn nei sa dawn lehnghal a, tiin a nui huk huk a. Ka pa erawh a tawng tui tam lo hle thung. Suzanne, bung 13 na. Ka pa te chuan, Hna thulh rei chi ni mang si lo a, kan haw phawt ang a, kar thar lamah kan lo kal leh ang, tiin min haw san zai an rel a. A tukah Pazama motor in an inphur haw leh ta a. In an thlen hnu lawkah ka nu in min lo bia a. Lo zui haw ve rih la tha tur a nia, engmah i thawk thei chuang si lo a, he lamah inbuatsaihna te pawh lo nei tan ila tha tur, a lo ti luam a. Sawi pawn la sawi fel loh kha tih tut tut a ngai hleinem. A nau neih hunah pawh ti ila ka duh zawk mah ka lo ti chu a pawm lo kher mai. Anmahni lam an rem phawt chuan a hma thei ang ber a tha. Tun ang tawhah chuan hmeichhe lam zai ngaih tur a khawngaihthlak alawm. Mi zahawm tak chhungkua an ni leh nghal a, mualpho tam hma a tih vat te pawn duh ve ang a ti leh barh barh a. Kan inbiak rei chuan kan inhau ni thaw thang zel a, ka sawi zui zel duh ta lo. Rinlawk ang ngeiin Hmingthani nu chuan inneih chu a hma lama ti a lo duh ngei a, kohhran dan puitling ngeia inneihna chu ti a duh bawk a ni awm e. Hmingthan siami lo lengin a sawi tum chuan ka lo melh tur viau a, Engtin ngei chhan a? ka lo tih chuan, Engmah ka sawi lo, an ti ang ang ka pawm, a ti mai a. Zah pawh zah thlak chuan a tlin lo puia dan puitlinga inneih te zawng Pathian pawi kan khawih thui lutuk dawn, a tluan pawh kan tluangin ka ring nek lo. Nakin lawkah i rai lian anga mi nuih kan ti za mai mai ang, i nu chu hnial rawh, ka ti tawlh a. Inthlahrun tawh nak a laiin ka hnial ngam tawh hleinem, nangman sawi la, a ti teh tlat a. Sawi ngam loh tur a awm lo, dan puitling kan tlin lo a, chumi avanga inneih pawh tum chauh kan ni. Mi tih dan zawng zawng a tih vek te kha kei tul ka ti hauh lo a nia. Ka duh dan phei chuan zingkara invawn te ti sela, Ka sawi lai mek chuan min lo pawt chat a, ka nu in a duh teuh lo mai, fanu mal ka ni bawk si a tih ropui a tum lutuk a lo ti zuai raih a. A zah te pawi zak dawn lo em ni, kei ka zah zawng tak a ni, ka ti leh hluk a. Nangman sawi mai rawh, kei chuan engtiang pawhin ka pawi ti lo, a tih chuan ka ngawi ta reng a, phur loh sa nen min ti phur lo lehzual. Amah lah chu tun hma angin ka be tui thei der lo bawk a, chutih lai kara inneih thu rel dun ngai bawk si chuan lung a ti zing mup reng. Val, i la thinrim em? a tih chuan thawk ka lo la hluai ringawt. I bulah ber hian ka inthlahrung ka thawng ve bawk si che a, a tih leh chuan naute vang chauh a ni tih zawngin ka chhang a, a fiah tawk viauin ka ring. A thu ngawi ran a, nuam a ti bik vak lo tih a hriat theih. Naktukah chuan em ni in entir i tum? ka tih chuan, Umm, ka nu nen kan kal ang. Nang, i ke chu engtikah ngei phelh theih dawn? a ti zui zat a. Kar lehlamah ka phelh tir ang. Engtin nge insual buainaah te i tel ve reng reng a? tia a zawhna erawh ka chhang fum fe meuh lo. Mipa chu hetiang chang hi a awm alawm, ka ti mai a. A rai vang nge mawni a cher ve dawkin ka hria. Iron chu i ei ta lo em ni? ka ti leh a. Ei e, a ei loh tup chi lo i ti sia, min nuih sak pah hian a ti a. Ei hram a tha, duh leh naktukah doctor chu i rawn tha leh zawk anga, ka tih chuan a bu ve nghat nghat a. A dul la puar mang lo chu ka en leh thin a, engtia han in enkawl zui zel tur nge ni, ngaihdan siam thiam a har khawp mai. I ke chu ka hmehsak dawn che em ni? Hmeh chi pawh ni lo, ka ti mai a. Enge in insual chhan chu min hrilh tha ve mai mai teh, tiang thil a i tel ngai si lo a, min ti bang bo, a tih pawh chuan ka nui mai a. Zial tanin ka zu khu hlat hlat a. A, ka awm lai chuan zu khu vak lo la, naute tan a hrisel lo ania aw, Nirnanga tih chuan kan in en ren rawn a, ngawi reng chuan ka dah ve leh mai bawk. Ka bulah lo thu hnaiin ka dar a lo ngheng chial a, ka ban chu la kangin ka kuah theih tur chuan a insiam rem sat sat a. Ka zai ngai deuh chuan min en hrek hrek bawk a, a beisei chu ka hai ni bik lo. Tha tak chuan ka kuah ve mai tak nain thaw ka ti pik mup reng thung a. Tun hma ang khan thlakhlelhna engmah ka nei tawh lo ber chu a ni buaina ni ta chu. Sunday ah U Samua nen chaw lo ei chho ula, min melh chho kiau chuan a ti sep a. Heh, ei lo zawk ang, ka tih sak leh lai chuan ka awm a rawn bei hnai sawt sawt a. Hah a dam lo, ka insangmar teuh reng. Ka sana bun chu a khawih niap niap a. Sana bun nachang te i lo hre ve tawh ni maw? A va nalh ve! A tih lai chuan ka lo kiai ve suk a. Tu min pek nge tih hria sela nalh a ti lo kher ang chu. Chawhnu lamah min hawsan a, a hnu rei vak lo ah Muante a hna bang a lo lut ve hlawl a. Vawiin chu tinge i va bang hma ve? ka lo tih chuan hna kan chat lak a, ka ri la ṭam a nia, ei tur enge awm? tih pahin chhuar lam chu a dap nghal ruk ruk a. Chhunah thil in ei lo em ni a? Chana chhum tih vel a nia, pum a ham ṭhin a, puar khawp pawn ka ei ngam hleinem, ti sawk sawkin thingpui a lum a. Lo en lawk rawh, kan insil dai lawk teh ang, tiin bathroom lam a pan zui a. A lo chhuah leh chuan thingpui chu ka lo thlit sak a. E, tukinah Suzanne-i ka hmu sin, a tih chuan ka hawi rang kher mai. Khawiah? ka lo ti he haw a. Complex-ah Hriatpui nen thil kan zuk lam a, a class kal tur a ni ang a lo chhuak chiah ka hmu a, kan tlan pel daih a, ka hmu rei lo, a ti liam puat a. A dam tha chu a ni phawt mai a, ngaihtuahna erawh a luah zui rauh rauh thung. Kan thian dun chuan thingpui inpahin kan ti ti luam a, Mingthani thil sawi leh a chhungten innei an duh dan ka hrilh chu a ngaihdan a ni lo nasa mai. Duh reng reng suh, a engamah hmaa an duh duh a thil tih tum, i duh danin ti ve tlat rawh. An thui zawm diak diak chuan nakin ai tan a tha lo ang, a reng rengah Kohhran upa chhungkua si an va ti awm ang lo ve mawle. Hmingthani reng reng pawh chu dan puitling in tlin loh chuan in tlin lo a ni mai, dan te pawh inneihna tho alawm. A dan lam ai chuan a thutiam kengtu mihring thinlung a ni pawimawh zawk chu. Mi hi an â lo, thil an hre ve vek. Hnung lama mi an nuih zuina mai mai tur ang chu duh miah suh, a ti nghal hluk hluk a. Muanzuala nen hi chuan tiang lamah hian kan rilru inmil ve riau zel. Zanah ka nu in min lo be leh a, thawh tan ni lamah ka pa te ruala lo kal ve tum a ni awm e. Nang pawh ngaihṭhat nan in check up ve leh reng reng i ngai. I dam hmasak phawt loh chuan khawsak rel a buai rih e mai, a ti duah a. A aw ṭang chuan kan boruak tawn chu a phur hle tih a hriat. Hmingthani nen an inbe pawp reng bawk a, kei aimah chuan Hmingthani mawlh mai chu a vei zawk bawk. Chawlhni tlai chu bathlarah thuin zial ka zu vang vang a. Mahni kal hla thei mang si lo hian rilru hi a vak kual nasa ṭhin. Hna nei loa nupui neih lah ka hreh ve tum hrang a, ka pa lo thleng sila sawipui leh tha in ka hria. Hna hmuh hmasak apiang ka thawh ve mai loh chuan eng hna mah thawh nei loa nupui neih ngawt zawng a fel hlel deuh chu a ni. Anni pawn min nghak ve leh rih mai a ni ang chu. Ka chhungte an lo thlen chuan ka lo sawipui ta ngei a, ka pa chuan ngun takin a ngaihtuah a. Ni e, thu kan thlung fel anga, anni tan pawh nghah theih loh thu awm bik nang. Kan lo sawipui dawn nia, a ti charh charh a. Ka nu erawh chuan tha a tih zawng a nih loh thu sawi bawng bawng a. A rang thei ang bera inneih a tha zawk. Hna te chu inneih hnuah pawh zawn theih reng alawm. Mipa hi chuan hmeichhe dinhmun hi in hmu thiam pha lo tlat zel. Sawnpai te hi zahthlak deuh a nia. In inneih lawk loh phei chuan hmeichhe lam mualpho na tur a nia. Nei duh lo pawh nih loh chuan i nei vat zawk ang u. A ti ve leh tlat a. Ka nu thu chu pazama ngaihdan chiah lo ni ve a. Ka pa nen chuan chhan zui vak dan kan hre tawh lo. A eng emaw zawng tak chuan an sawi dik ve reng bawk si. Valpui, neih hreh chhan deuh te i nei zawk em ni? Pazaman a tih chuan. Hreh chhan tur pakhat mah awm lo. Hmingthani te zawng nula fel lutuk a nia. Kan phu lo lutuk zawk alawm. Ka chhan hma hmain ka nu chuan a lo ti zung zung a. Mi chu a ti dang lel zawk a. Samuela pawh nui suk suk a, ka nu hi chu a duhna lam tawhah hi chuan han khalh hi a harsa ṭalh zel zawng a ni. Palai chu a vawi hnih nan an kal leh ta a, inneih hun tur te pawh an rel fel a. Ka pa chuan ka duh dan chu a lo sawi ve ngei mai a, chu erawh hmeichhe lamin inneih chu a rang lama tih an duh thu sawiin an lo ngen let zawk a ni awm e. Dan puitlinga inneih chu Hmingthani pa in a lo remti aw zawng lo mai a, hmeichhe thu chauh kan lo hria ni ngei ang. Thla thar ni 28 ah tiin an ruat fel ta phawt chu a nia. Hna lam chu mut mawh hnar mawh ah nei rih lo mai rawh, i nu sawi dan takah tlai luat a awm hleinem, ka pa pawn a ti ta zawk a. An rel fel vek tawh a, sawi buai theih tawh pawh ni hek lo chuan. A tuk maiah ka chhungte chuan min liamsan leh ta diak a, Samuela nen chauh kan awm leh ta. Hmingthanin min lo tlawh awl lo a. Ka ke tuamna ka phelh ve ta bawk a, kal erawh a la nuam sa chiah lo nangin ka ti ve sawlh sawlh thei tawh a, hna hram erawh ka la thawk thei meuh lo. In a tawm chawrh chawrh ai chuan tiin Hmingthani te inah pawh ka han leng chho ve a, a nu chuan min lo lawm thiam khawp mai. Tun hma zawng ai pawhin ka lakah chuan a tha zawk awm e. Vala, hna te chu hmanhmawh duh reng reng suh. In inneih hunah bul ka ṭan sak ang che u nga, duh leh sumdawnna te in khawih anga, nang phei chu Economics i major a ni leh nghal a ni lawm ni? In pahnihin in han ṭang dun anga, in ngaihtuah awm dawn loh reng reng, a ti siam siam a. Hrep tak hian a, chutiang te duh tur hmuhin min hmu reng reng em maw ni? Dan puitling kan tlin loh pawn ropui takin kan ti ve ta lang chu mawle. Mate ila kan neih chhun ania, a lehpek awm tawh lo tur a ni bawk si, a tih leh lai chuan zingkarah pawh ti mai mai ila pawi ka ti hleinem, han tih ropui hluak pawh ngai ka ti ve teh chiam lo. A hek sak lo zawng a tih kha tha zawk ang, ka lo ti a, min lo en ran ran chu ka hmu lo der a ni ber. Kan theih tawk te chu kan tum ve phawt ang chu, nui hauh hauhin a rawn ti leh a. Kei ka duh dan phei chuan hna te han nei te te ila, muangmarin ka ti zawk a nia, ka ti leh chu a teu ta hlar a. Chutiang te tih chi ni hleinem, mate in nau a keng tawh a, inneih kan buatsaih lawk loh chuan mi in i nei duh lo emaw an ti mai dawn asin. A dinhmun ngaihtuah la, a pa kohhran upa a ni a, ani lah bial zai pawl a lo inhmang ve hrep tawh ni bawk a, a tiin a tih chi loh reng reng, a ti hlak hlak a. Mi lah chu a melh tur khai mai bawk a. A thil sawi lah chu a ngaihtuah chiang ve vak lo em maw ni? Mahni fel lohna inhre kar a lan mawina ringawt zawn zawng a hahthlak ka tih zawng tak a ni. A nu thawhsan hnu chuan ka bulah lo thu a, Ka nu sawi kha chu ngai hu duh suh, a zia i hriat chian tawh kha. Thil hi a sawi phung phung a, a hre rei ngai lo a nia. Inneih hi min phurpui lutuk a, a duhsak lutuk bawk che nia aw. Dawr khar tur zawng la te min tia, capital min tumsak a tum a, kan eizunna tur. Nui var var a hming than siamin a lo tih chuan a teuh lo e mai a ka lo ti hluk a. Zawhna mitmenga min rawn en chuan i nu pawisa hman hi ka tum reng reng lo, ka chawm i duh lo a nih chuan kei min nei ngai miah lo, mi i hre chiang zawk a ni lawm ni? Ka ti let khulh a. Ka sawi awmzia i van hre lo tak a ti leh halh a. Ka sawi awmzia i hriat kha ka tih chuan a ngawi ta ran a. A hnu deuhah, Keite chuan engtiang pawhin khawsa mah ila a pawi ka ti lo, a ti zawi leh sep a. Thin a ur ru teuh reng nen rei pawh thu tawh lo chuan ka chhuk san a. In ka thlen hnu pawh chuan ka thin a rim hlur ringawt mai ni. Message min lo thawn a, Kei chuan nangmah neih che ka duh ber a, a bak chu engmah ka ngaihtuah buai peih lo, kan pahnih inkar chiah ka ngaihtuah. Chhungte thil sawi hi chu engah mah ngai lo ang. Nang pawn huatah la lo la, inpawh deuhin kan sawi dun zel dawn nia, a rawn ti duah a. Enteh, eizunna bul intumsak tih ang reng kha induhsakna chi ni pawhin ka hre ve lo. Min ngaihnep zia ti lang zawk a nih kha. Eng hmuhin nge maw min lo hmuh hlawm ni? Ka ti chu a lo kawl rang khawp mai. Keimah min ngaihtuah vang a nia kha chu nangmah lam a ni lo a nia. Bakah ka nu in chutiang rilru i lakah pu lo. A duhsak zia che i hriat kha a lo ti mawlh mawlh a. Mipa tan chuan tlawm thlak deuh mai a nia aw, i lo phur zawmah em maw ni? Ka tih chuan chutiang pawh a ni lo a ti leh hluai a. Chutiang a nih loh chuan a sawi pawh sawi tawh suh u, in thil tih dan vel hi ka kham riau a nia tih leh phone chu dah ka rual a. A message a lo thleng zui mawlh mawlh a. En tawh lem loin ka inbual san a, ngaihtuahna luah zui ve reng bawk a, rilru ti hel dawn dawnin ka hria. Nau lo pai lo sila chuan aw tiin ka ngaihtuah zui a, rilru tha ka pu hlei thei meuh lo a ni. Tlaiah zu ka in a, zanah chuan zanriah ei kham rualin ka mu hmak a, ka phone lo ri chu ka chhang a, enge ka sawi a, lehlam ami in enge a lo sawi pawh chu ka hre mumal lo. Ka harh hlei thei lo a, chiang lo deuh chuan ka riat nawi a ni ber ang chu. Zinga min lo call tu ka en chuan Suzanne-i lo ni a, min lo be ve teh tlat chu a mak ka ti viau mai. Kan inbiak dan lah engmah ka hre der lo a, eng thil nge maw a rawn sawi dawn ni? Ka call a, mahse a ring ral thak a, min lo biak dan ka hre lo mawlh chu a pawi ka ti a ni. Harsatna a nei a nih te ka ring rum rum a. Chutiang a ni lo a nih leh lek phei chuan min ngai viau a nih ka ring a, kei lah chu a call chhang ve uk siin ka biak tlak dawn loh lai leng khawp a, zahthlak zawk chuan a nilengin ka ngaihtuah zui a, a phone call emaw a message emaw ka chang ru reng bawk. Mahse, engmah awm loin a reh zui vung vung a, zinga ka miss call kha a hmu tawh chuan ka ring a, ka lakah lawm lo a ni maithei. Zanriah ei kham hnu lawkah pindana ka phone charge a lo rik chuan Samuel-a'n min lo ko a, ka va en chuan Suzanne-i lo ni a, ka la rang hle bawk. I miss call ka hmu a, awki zangkhai vah hian a rawn ti a, kei pawn ka ti teh tawlh a. Chhan dan tur ka haihchham riau a, sawi duh nei teuh si chuan sawi mai tur ka hre tlat lo. Vawiin chu ka buai nileng lutuk a, phone pawh ka lo khawih hman lo a, a ti leh a. Engei tih a, aw lawi deuh rut a ka tih chuan, Ka ti teuh mai, tinge min lo call? a ti a. Ka ngawi vung vung a, ani pawh chuti tho. Zingah i miss call a awm sia, ka lo call back che, ka ti leh tawp a. Ka miss call reng reng lo che, a ti deuh tlat. I call a awm a, ka ti tha leh a. Hum, i van rui ve a, enge phur deuh chhan i neih leh aw, a rawn tih chuan. Enge ka phur anga, ka lo ti vat a. Aw, ka phur changin ka in thin i ti sia, a tih chuan ka nui suk. Nizana min lo call chhan chu engmaw? tiin ka zawt leh vat a. Ka hre tawh lo, a ti awlsam et a. Ka va han duh khawp lo ber em. Chhan nei lo a min lo call chu ka va ring lo e aw, ka ti leh hram a. Ka ngaihthu che hi ka hrilh tawh dawn lo hrim hrim che, tiin a nui hak hak a. A nui hmel chu ka hmu chak khawp mai. A awri te chuan min ti hahdam riau leh nghal a. Na chhawkna in a chhawk ang deuh huai hi ka ni. Tak tak a, enge in chanchin ni zel? In rem thei em? Thutak deuh zawk hian a rawn ti leh a, ka zep bik lo. Ka hrilh lai chuan a ngawi rauh rauh a. A that mai chu chhungte duhpui thlap neih te chu a nuam ngawt ang chu a ti ve sap sap a. Nuam vak lo ka ti chu min chhang zui tawh lo. I la awm em? Ka tih lai chuan phone chu a tawp daih a, call nun leh ka tum lai mekin a message lo thleng a. Ka lumpui lap lap che aw, zu te kha in tawh lo la, i phur khaw lo zo vek ange tih hi emoji tam fe nen a rawn thawn a, ka call zui ta em lo. Rei deuh hnua kan han inbe leh chu ka ngaizawl khawp mai. Kan boruak tawn lung ti zing mup reng karah chuan amah ka ngaihtuah changa hahdam riau a ka inhria chu thil dik a ni lo tih hre reng mah ila ka ngaihtuah zui reng tho a. Rilru ui resa hian inneihna hi ka hlawhchhampui mai lawng maw tih te nen lam a ni ka ngaihtuah tak ni. Kar khat zet a liam leh ta a, ka ke pawh a dam tha thawkhat viau tawh. Muante a hnathawk ka zui a, an thenawm hnai lawk a ni nghe nghe. Chawlhni ah hriatpuiin, Kan school ah lo thawk ve la, thawk tur an la leh dawn asin, tiin min sawm zauh a. Ti ve tak rawh, hna dang zawn pa ni leh mai alawm, ka thianpa pawn a lo ti ve bawk a. Ka ngaihtuah zui rauh rauh a, a tha mai tak ang a ka ti. Computer class ai pawh khan a zia daih zawk ang chu, hna dang ka zawng pah thei dawn tho bawk a. Samuel-a ka hrilh chuan, Min zui zawk la, A hlawk zawk alawm, mistiri hnai zir pang a, a ti mai a. Hna ka zawng thei nang, ka tih chuan, Ni tho, thla khat te riah chhuah ngai a, school ah chuan thawk zawk rawh, a ti leh lawih a. Thawhtan ni ah ka va kal a, interview te ka va nei a. A tukah min lo bia in ka thawh theih tur thu min lo hrilh a, English class ka chang dawn a ni awm e. Ka hnathawh tum chu hmingthanin a nu lo hrilh ni ngei tur a ni. A zan a zanin WhatsApp ah hnaruak advertisement hrang hrang hi min rawn thawn teuh mai a. Phone call in, Lo dil ve chhin rawh, a la rawn ti tak deuh deuh a, hahthlak thin hian engah nge maw mi a lo enghelh pui ve chiam ringawt chu ni. Hmingthani lah chuan, A duhsak em che lawm, a kawi zawngin la lo la, a ti tak nain a kawi zawngin ka la chu ni der tawh a, lo inrawlh ve chhen lo sela ka duh. Ka hna leh eizawnna tur chu a lo buaipui ngai ka ti hauh lo. Min sit deuh a ni tih a hriat reng alawm maw le. School a ka thawk ta chu a lawm vak lo leh nghal em maw ni. Val, kan inneih hunah chuan sumdawng dun daih ang, ka nu pawisa kan puk anga, kan rul leh anga, a nih loh pawn bank ah loan kan puk anga, quarantor ah ka nu kan hmang anga, Hmingthanin a tih chuan ka nui hul hak a. Mami tah kan awm anga, lo kan nei anga, A nih loh pawhin vawk kan vul ang, ka ti chu a rawn hawi phawk khawp mai. Chawlhni ah chaw ei turin min sawm a, Ramsanga min lo hruai tir a. Lo hnial tlat thu awm bik lo chu ka han ei pui a. A nu chuan kut hnathawh hlawk loh zia ngawt mai chu chaw ei lai chuan a sep rawtui a. Harsa te pawh ni ula thingtlangah chuan awm duh reng reng suh u. Hmakhua eng thei lo. Khawpui te chu a environment ringawt pawh hi education a tling a nia. Fate in nei anga khawpui bawkin pan leh a ngai dawn, a ti diam diam a. Nuih te lam lam a za. Anmahni tawkin rilru an lo seng ve hle chu nih dawn hi. Ka haw hnua kan inbiak chuan message in heti hian ka han hrilh a. Pasala min nei ringawt lovin min rinchhan turin min nei dawn nia. Ka hausa lo tih hria a, ka chawm zo dawn ngang lo che nia i hriat chuan min nei lo ngam la. Keipawn ka chawm zawh loh tur nupui neih te chu ka duh hleinem. Ka theih tawp ka chhuah dawn tih erawh ka tiam ang che. Mi i rin zawh tak loh leh mi dang hna tha zawk nei zawng mai dawn nia ka ti a, a message a rawn thleng rang khawp mai. Ka ring tawk che alawm, i hnathawhna ah harsatna ka nei lo. Mamita awm i tih pawn kei chuan ka pawm vek a rawn ti a. Chuti leh si tur chu engvanga a nu bula sawi fo nge maw a nih chu le? Hmeichhe ho hi ka hrethiam teh hrep lo e. Ni a liam ve zel a, innei tura inbuatsaihna pawh kal chho ve zel a. Samuel-a'n khum chu min siamsak dawn a, thil dang zawng chu Mamit lamah an lo ti zung zung a, ka nu a phur bawk a, engmah ngaihtuahpui vak pawh ngai lo. Chawlhni vawikhat chu tlai thim dawn tepah Suzanne-i lo lang hlawl mai a, Samuel a awm lo a, keimah chauh a ka awm lai ni nghe nghe. In thenawm lawkah hian kan lo kal a, ka lo peng mai mai. Min nuih var var hian a ti a, a lan dan chu ka lo en chik khawp mai. Kawr fual zen zaih mai hi a chawn thleng a fualin a ha a, a khup chen dawnin a kak chho bawk a, a lang cher zualin a mitkhur pawh tla dak a, a lo luh tirh chuan a rui emawni ka ti rum rum a, mahse rui ni chiah chuan ka hre lo. Tu nen maw in lo kal? ka tih chuan Jonah nen a lo ti var a. Tunge Jonah chu? A thiante zingah Jonah tih hming pu ka hriat awm ka la hre hauh lo. A bial pa thar em maw ni dawn le? Ka thianpa, in thenawmah sawn thil a lam a, ka lo kalpui lawk. Vengthlangah an kal leh daih sia, ka lo peng rih nih hi, a ti leh mai a. Kan inhmu thut bawk nen sawi tur ka hre lo leh pek hle a, ani pawh a thu ngawi rauh rauh reng. Ka ngaihzawng hlui te hi ka bet tha zui thiam tawh thin lo a, ka khawr ru riau zel. A phone a lo rik chuan, A lo thleng a nih hi, tih leh thawh a rual a. I bialpa em ni? ka lo tih chuan ka la mai tum chu ding leh in min lo en a. I number min pe tupa kha, a tih chuan ka hre leh hnuhnawh. A bialpa ni lo tih ka hria chu ka thaw huai leh nghal nia mawle. Lo kal rawh, min lo en liam rawh, tih leh min paw rual a. Pawna kan inzui chhuah hnu chuan kal mai loin a ding ren rawn a. A tawp nan ka lo hmu zuai che a, tun bak hi chu ka ti buai tawh lo ang che, a ti a. Min en lovin step lama hui vang vang thung. Min hmu tura lo kal a nih ka ring hmiah a, dawt a sawi thiam tlat lo, a mitmeng a lang vek si a ni. Step tawpa mipa lo ding hmuh rual chuan a chho vat a. Suzy, tih a ka koh chuan a lo hawi let tawh lo. An kal liam thleng chuan ka ding ve ta reng a. A thil sawi hnuhnung ber kha ka bengah a cham reng bawk a. Eng emaw ka sawi thiam chiah loh chhungrilah hian che dawt a awm. Ka muhil thei lo chu ka inlet tawn sek reng a, tho chhuakin rei deuh chu ka thu zui bawk a. Ka phone ka tuai ka tuai a, va biak leh em chu ka hreh ve si. A rilru ka ti no thar leh mai mai dawnin ka hria a. A insum ve hram hram laia chet lo va thawh leh chu thil dik niin ka hre bawk si lo. Ka awm dan chu a hreawm ka ti, ti ila ka sawi sual lo viau ang. Thawhṭanni school aṭanga ka bang chu inchung nula ma lawmin mitthi kan neih thu min lo hrilh a. Zanah tlaivar ve ang aw, kalpui tur ka nei lo a, ka nu in i u Ramdina rualin kal rawh tia a lo ti zung zung a. Kan kal dawn nia, i u Muantea hoin ka tih chuan a lawm hmel khawp mai. A nu hian mi hi a ring ve a, hetiang ni khuaah hian min lo sawm tir ve ziah thin. Farnu anga ka en a ni bawk a, hmeichhe inzui tir peih lo deuh chung pawhin ka hruai ve leh nge nge thin. Eirawng ka bawl laiin Muantea'n min lo bia a, In section-ah mitthi in nei a ni maw? a lo ti a. Nia mawle, min lo sawm la, ka tih chuan ka tlaivar hman pawhin ka ring lo dar 12 thleng vel bak chu naktuk zingkarah Ram teh turin Zema bawkah kan kal dawn a, chhun lamah hna ka nei bawk si a, a ti niah niah a. A pawi hleinem, ka ti mai a. Rebeki ka lo sawm dawn em ni ang? a tih leh chuan, A ngai lo, amah a rawn inbeng var hran loh chuan ka lo ti chu a nui za khawp mai. Zana min sawm tura lo kal chu Rebeki nen an lo inzui ta tak tak a. A la hma e mai kal rih lo ang u, tiin kan bek Luliani chu a thu muang suar suar a. Tuibur a hmuam leh rih a, zan khawtei rek thlengin kan in ur leh dawn a nih hmel e. A hmuam te rek pawh a thing ri leh rak rak tawh. Ramdinzual, i tawih kha engtin ngei theh thang tak? Nui ho chunga rawn tih chuan ka melh tur khai a. Nei chhe lo tek tek bawk si. Min melh ralh ralh hian a ti leh a. I tawih tukkhum phek deuh khan a tuar rei peih ve ngawt mai che, Muantea'n a lo ti chu a duh lo nasa mai. Chera, ngawi tawt rawh, i hmuh zawh ve mang loh kha, a ti hmak hmak a, an inhnial zui chu ni leh der. Malawmin min lo call takah chuan, Chhuak dawn ang u, tih leh thawh ka rual a. An kutah Malawmin min lo nghak a. Mitthi in awmna kan thlen chuan mi an lo tam viau tawh. Tlar hmasa ber dawtah kan thu a, a hnung a awl lo em maw ni le? tiin Bek Luliani chuan a ring a fan iak iak reng a. I lu a lian si hawi hawi suh, Muantea'n a lo tih tak hlukah chuan phun bal bal chungin a thu tha ve mai bawk. Dar 11 velah chuan, Ka mut a chhuak lutuk Valpui, min han thlah lawk mai teh, Rebeki chuan ka beng bulah a lo ti sar sar a. Muantea chu a haw rual a, Rebeki thlah mai turin ka ti a. A tum aia hmaah ka thianpa chuan a chhuahpui ta ringawt a, keini Malawmi nen kan la awm thung. Thingpui kan inzawh hnu lawkah ka nula hruai chuan a pum a zut a zut ta mai a, a sawh chiar e thawk fuh lo deuh niin ka hria. A thu chu a ner a ner a, I pum a nuam lo em ni? tia ka zawh chuan lo kun hnaiin, Ka e ka chhuak a, a ti ta reuh a. Loh theih lovin keini pawh chu kan inzui haw ve leh a. Haw kawngah Muante a lo let leh lam nen kan intawk hlawl mai. Eh, in lo haw der elaw? a lo ti hu a. Kal vat vat ang, pakhat lah chuan a lo ti chhen tawh bawk. Tinge i lo let leh a? ka tih chuan, Ka tlai varpui lawh lawh ang che ka ti leh si a. Kan bek Lulian i mut chhuak lah chu Hmingthansiami te inah kan kawi a, ar an lo hem a, a tui leh tlat tawh a, ka lo let san leh daih, a ti bul bul a. Haw mai ang, kan inah lo kawi la, thingpui te kan in dawn nia, tiin kan inzui ta zawk a. Kan thlen chuan Malawmi chu a tlan lut rang khawp mai. Kan inluah lama chhuk mai ka tum chu, Ti rawh, arsa hemhmin kha han ei ve zawk ang, Ramsanga nen an pathum chauhin an awm a, an ei seng teuh lo, a ti teh tlat a. Ka puar tawh lutuk, ka tih lahin, Engmah ka la ei ve hleinem, a ti lui bawk si, kan inzui chho leh ta nge nge. Hmingthani te in kan thlen chuan Ramsanga lo awm a, Khawngeih u, ka tih chuan, U Beki nen inchung zawl an awm, an thla bial at an lawm dawn a ni ang, a lo ti mai a. Lo ei ve ru, tiin arsa chu min lo chhawp a. Muantea'n a ei sak mawlh mawlh a. Bek Luliani chu riah tum em ni? tia ka thianpa in a zawh chuan, A niang, a ti leh mai a. Ti rawh, han chho ila, ka thianpa chu ka mit mei a. Lo han chho rawh, ka lo chho ang, ar bup keih mawlh mawlh chunga tih vangin ka kalsan zui a. Ei a hmuh tawh hi chuan koh kal hi har tlat tawh thin. Step ka chho chhuak tep tawh tihah chuan Rebecca nui har har ri ka hria a, ka hming an sawi a ka hriat vangin ka ding leh rih a. A hmel tha reuh lutuk, mahse a easy hmel tawp, tleirawl hawk lak deuh aniang, an che sual tawh mai thei. Rebecca na tih chuan tu chanchin nge ni ang tih ka ngaihtuah rauh rauh a, ka hming nen a sawi zawm vang chuan Suzanne-i a sawi na nih ka han ring ringawt a. Kei chu ka rilru hah e, pakhat zawk chuan a lo ti thung. Rilru hah vak na tur awm lo, ka sawi ang khan ti tawp rawh. Hetiang a tih hi midang pawh ka hria ka tih kha, Rebecca chuan a ti hlak hlak a. Ka hlau thawng alawm, min man chhuah chuan ka chan tur hi Mingthanin a tih laiin chuvang alawm in inneih vat a ngaih, Bek Lulianin a lo ti leh a. An thil sawi chu hrethiam ve chiah lo mah ila rilru ti buai nak mai. I awm loh lai khan a bialnu kha an inah kal ngun lutuk, val a dam lo kan in nitin a kal alawm. I inrawlh vat loh chuan i chan hlen dawn a, inneih hunah nau pai vat i tum ang a, tuna mi hi a man chhuak che nih pawn i lo pai hman tawh chuan a inang reng tawh dawn a, chuvangin nau i pai hma zawng chu i fimkhur viau a ngai ni mai, Rebecca-in a tih chuan min ṭhawng kher mai. Pai mai lo ta ila, titu chu Hmingthansiami a ni thung. I pai vat mai ang, vawikhat sex hmunah pawh rai thei lo mawle, thla hnih khat hnuah te chuan i pai mai ang, Bek Lulian i hrep chuan a ti leh a, thin a sak phat a, ka inhum ruh nghal teuh bawk. Naupai hi i harsa ti ring em ni? A hma a inchet sual khan vawikhat mai rai lo tiraw? Rai nang, damdawi ka e lawm, Hmingthansiamin a tih leh chuan ka insum thei lo lam tawh a ni. Lungngai lo la, i rai vat theih nan damdawi tha te i ei dawn alawm. Duhthusam chuan tun atang pawn lo tum luk la tha tur, Rebecca-in a tih chuan. Vala hi a inkhar khip lutuk a, tun hma angin min thlahlil tawh lo, a awm dan hi a dang lutuk, pakhat chuan a ti zuai raih a. Chu reng chu ania hetia i ti thatna, nula kha a duh tawh em alawm, tunah pawh rai angin insawi lo la, inneh duh miah nang, Rebecca-i bawk a ni. Ka a zo dawnin ka hria, hrep tak chuan a. Suzanne, bung sawmpalina. Enge i tih a? Ka hnung lam atanga Muante an a lo tih chuan ka inher vut a. Min zui teh, tih leh chhuk ka rual a. Ka thinurna hi ka thunun lo anih chuan ka duh loh puipui thil ka ti duh mai dawn. Thinur viau i ti lo chuan rilru fim ka hmang thei tlat lui a, chuvanga insum thei chauh pawh ka ni. Step tawp ka thlen thlak rualin ka thianpa chuan min lo um pha a. Enge i awmzia? Hrilh hai deuh hian a ti a. In haw dawn elaw? A Ramsanga'n a lo ti ve chiah bawk. A tua mah mah chhang lo chuan kawngka lam ka pan nghal thawr a. Ka hnunga kal Muantea chuan a chhang ta in ka hria. Pawn ka thlen rual chuan thawk ka la huai a. Thinurna sosang viau chung siin ka nui a za a. Ka ngaihtuah nawn leh takah chuan ka hahdam huai bawk a nih chu mawle. Hmingthansiami chuan dawt lian tak sawiin min lo bum a ni. Ka hrechhuak tlai teuh kher leh nghal. Za lo zeta ka nui chu ka thianpa chuan phawk fe mai hian min lo en a. Chhuk teh ang, kal pahin kan sawi dawn nia, tiin a darah chuan ka beng thawk a. A enge maw i hriat chu le? Ti nang nang chung chuan kawngpuiah kan inzui thla a. Sawi rawh, tih leh min nghawk a rual bawk. Hmingthansiami rai reng reng lo, bek lu lianin a lo fuih khaw lo nih dawn kha, ka tih chuan a ding dat mai. Nichina an tawng i lo ngaihthlak khan an sawi em ni? a lo ti let hu a. Sawi e mawle, kan bek lu lian i hrep khian a lo bawl zawk nge mawni? ka tih leh chuan a va ti mak ve aw, chutiang a tih duh pawh ka lo ring hleinem, inneih thu engkim sawi fel tawh hnuah lehnghal a va buaithlak ve mawle a ti a. Ka ngawi ran chu engtin ngei tih dawn tiin min zawt leh a. Rebecca-in Suzanne-i nen kan chanchin a lo zuk hrilh thin a nih hmel. Kan hre chhuak tlai ang tih pawh hlauh awm khawp mai. Kohhranah lehkha kan lo la theh lut hman lo hlauh zawk a. Zial tan mawlh mawlh pah a ka tih chuan, I then dawn maw? a lo ti leh khauh a. A engah nge ka han neih tawh teh lul ang, inneih hma hawt a mi bum mi bumtu khi neih tlak pawh ni tawh nghal lo chuan. Kan haw nghal ringawt a, han chhuah thal leh te pawh tha zawk lawm ni? Ka thianpa chuan a ti a. Chu zawng ngai ka ti hauh lo. Ka hriat tur chin chu ka hre tawh lawm maw? A bak sawi leh chuan vak tur awmin ka hre lo. Kan chhungte kan hrilh anga inneih chu kan thul ang. Biak pawh ka chak nek lo e, ka ti leh chu nui lek lek hian min en tawh a. I phur zawk em maw ni? A tih chuan ka nui ringawt. Ni e, zep loh ah chuan ka lawm zawk khawp mai. Mipa, a nupui nei turin naupai anga bum tih hre chhuak a lawm ta zawk hi he leilungah hian keimah chauh hi awm chhun ka ni mahna. Phat rual lovin ka lawm tlat a ni. Kan inluah kan thlen thlak chuan Samuela lo la meng a, In tlaivar dawn na nge? tiin a lo thu chhuak ve a. Kan mut theih pawh rinawm lo Muantea'n a lo tih chuan, In kal leh dawn em ni? a lo ti var a. Dawn lo e, ka ti leh mai. Hmingthani a lo rai reng reng hleinem maw le? ka thianpa in a tih leh chuan Samuela chuan min lo en vut a. Dawt a lo sawi lek a nih hmel khawp mai, ka ti hul hak a. Chutia law, a lo sawi nge? a ti a. Pehhel buai lo a ka hrilh chuan mak a ti tih a lang reng. A va ho ve, tih zawng chuan min chhang a. Muantea bawkin, Engtia han tih tur nge maw ni? tia a rawn ti tih a biak takah chuan ka hrethiam ve hauh lo mai. Valpuia thu thu ni hmiang ka ti, a ti sam leh mai a. Kan thu lang, ka tih chuan a bu nghat nghat a. Chutiang ngawt tur a ni hleinem, chhungkua inberemin thu inthlung tawh a. Puitling tak zela kalpui a tha, midang pawn a rai angah an ngai vek a. An hriat hunah chuan an thlawp tho ang che. Nangmah khan han ti hmasa thawr lo la, palai ten a rorel zawk sela, Muantea'n a lo ti charh charh a. Ni e, naktukah ka pai be dawn nia, Samuela'n a lo ti ve bawk. Muantea chu riak law law tura ka tih vangin a lo riak a, games khelh pahin kan ti ti a, kan meng tlang a ni thaw thang mai. Darkar khat vel chu kan chhing ve sek awm e. Ka thawh chuan Samuela nen thingpui an lo in mek a. Ka nu in min lo call sek tawh a, ka pheisan mai ang che, chanchin min lo hrilh la, tiin ka thianpa chuan min hawhsan a. Ka inphih harh hnuah ka pa ka call a, ka nu zawkin a lo chhang a. Ka pa ka lo bia ang, ka tih chuan, Vawk in a thawm tha a, huanah awm daih alawm, a ti mai si a. Ani hnena han sawi chu ka duh ta chiah lo. Nakinah ka lo call leh mai ang, tiin phone chu ka dah a. Hmingthani message lo thleng chu ka en lo chiang teh e. School chawlh a nih vangin chhunah Samuela ka zui a. Hnathawhna hmun kan thlen hnuin ka pa chuan min lo call a, midang awm laia sawi chi niin ka hre lo. Tlaia ka biak tur thu ka hrilh leh a, Hmingthansiami miss call a lo tam leh tawh viau a ni. Kan haw hnuah ka pa nen chuan kan inbe ta a, thil awmzia ka han hrilh chuan a ngawi rauh rauh a. Chutah, I nei hrih em ni? a rawn ti ta khauh a. Nei dawn lo nasa mai, ka ti deuh hluk a. A va buaithlak ve mawle, a tih chuan thin a rim leh ṭun tawh a. I nu nen kan lo sawi dun ange, engmah thu lo nei rih lo phawt rawh, a la rawn ti cheuh a, ka kham hle tawh. Kan inbiak zawh hnu maiah ka nu chuan min lo call ve leh a, Enge thil awmzia, Hmingthani rai leh lo tih chu a rawn ti lang lang a. A awmzia chu a rai lo a, dawt a sawi tihna nih chu, ka tih chuan a chek tlat tlat a. Hetiang thilah te tinge maw dawt a sawi reng reng le? a ti vang vang ringawt. Chu lam zawng ka hriatpui lo e, inneih lam kha chu lo thulh leh phawt mai rawh u, ka tih chuan thulh leh ringawt chi pawh ni tawh hleinem, a la ti tak ṭal a. A engah chuan maw? ka tih laia ka aw chu a vin khawp mai. Hei chen kan kalpui tawh a, hrian tam tawh si a zahthlak alawm. A rai leh lo anih pawn dan puitling te pawn kan ti thei zawk a, a tih chuan thawk ka la hawk a. Ka nu em em thin hi chu a neih tlak loh zia ka sawi mek alawm maw? Aw, neih loh che hlau anih dawn kha, chuti ni lo se hetiang thil ah dawt a sawi duh dawn em ni? A reng reng a, nula dang i kawp a, a dinhmun i ti laklawh ve anih kha. In lo che sual tawh leh nghal a, neih ngei ngei tur zawk alawm, amah kan lo sawipui ange, a tih chuan thin a sa ta phat mai. Biak a ngai awkawng lo, ka nei lo ang. Inneih hma a mi bum fo tu hi neih chi ah kei chuan ka ngai lo, ka ti chang bul a. A hma in a bum tawh che em ni? A tih leh tak ah chuan ka sawi chhuah duh loh thleng thleng a ka sawi a ngai ta. A hma pawhin B.Ed training anga ka bula insawiin spa ah lo zuk thawk tawh a. Ka duh lo tawp a ni bik hleinem. Ka duh loh zawnga khawsa luiin tunah naupai angin mi a bum leh a, a khawsa zia hi ka mil tawh lo. A hmeichhia zawkin mi bum reng mai. In duh emaw, duh lo emaw ka nei lo ang. Ka thutlukna ka hrilh che u nih chu inbuatsaihna kha in lo tawpsan mai dawn nia, ka ti ta fak fak a. A va mak ve, ka rin loh dan deuh a ni mai ka ti. Nula fel tak ni turah ka ngai sin le, ka nu chuan a ti tlawk tlawk a. A ngaihdan chu kei pawn ka hriatpui a, a ngaihnain Mau atan pawh a duh hle nih kha. Tunah chuan a hre ta bawk a, a rilru pawh a thlak ngei ka beisei. Eng pawh ni se i pa thu thu ni rawh se, ka inrawlh lo ang, a buaithlak e mai. Engtia tih tur nge pawh ka hre ve tawh lo. A neitu tur berin i duh si loh chuan ka sawi theih pawh awm tawh hleinem, a ti ve ta hram a. Kha ti daih tawh tur ka lo ti rilru a. Eng eng emaw a sawi zui luam a. Hmingthani tawng chiam lo turin min ti zui bawk a. Kan inhnial leh rih thin. Kan inbiak rei chuan kan inhau a ni leh nghal zel a. Kei ka thinchhe si, kan ngaihdan a inang ngai bawk si lo. Rei deuh inbe chi pawh kan ni lo, kan inbiakna chu ka ti tawp ta ringawt a. Mahse, Samuel a lo be leh in, I nau khan engmah lo ti suh se, i pa nen kan lo kal dawn, a lo ti ni awm e. Ka buai zui peih hran hleinem, an duh leh lo kalin anmahnin ching fel sela ka lo ti sam et a. An buaipui peih hnu a tihzia zawk khawp ang chu. Ka inbual laiin Hmingthanin min lo call a, ka call let lem hlei lo a. Ka chhungte pawh chu lo nghah ve pawh tha ang. Mahse, zanriah ei kham hnu lawkah lo lang hlul a. Biak i van har em em ve, ka call nasa lutuk che, i phone i en lo em ni? a rawn ti lut bawng bawng a. Samuel-a'n min lo melh rulh rulh a. Ka bula Hmingthani thu tur chu, Lo kal teh, tih leh pawn bathlar lam pan ka rual a. I awm loh lai khan ngaihzawng ka nei tih i hria em? Ka ti chu a hawi phawk deuh a, chik zetin ka lo en thung. Hre miah lo, lawm lo lek lek a tih chuan ka nui tawi tak a. Chutia ni maw? Ka tih laia ka awki chu a ngei awm duh viau ta ve ang. Enge chu chu i sawi na chhan? Chang deuh tak hian a ti leh a. I hriat ka ring deuh mai mai mawle, Rebecca-in a hre bawk si a, ka tih chuan a ner nang nang a. Sawi te chu sawi e. I neih tak tak pawh ka lo ring lo a, a ti ram hmak a. Ka kiai suk chu zawhna ngah tih hriat fe hian min lo thlek zui a. Enge min zawh chhan chu a ti nawn leh a. Engmah a ni lo, ka ti chu a awih vak lo niin a lang. A, sawi chhan i nei awm e mai, a ti leh kher a. Chutih laia a dul ka en chuan a ding tha vat a. A awm dan lah chu a khawr ru riau mai bawk. Engtin nge a rai thu lo sawi khan ka awih nghal mai theih zawk ni? Mipa dang emaw pawh rinhlelhna chang ka hre miah lo a, kan khawsak dun dan vang khan ka fa ni ngei turah ka lo ngai nghal hmiah a nih kha. Hmeichhe buma han awm mai chu tha a na lek lek mai. Kan boruak chuan thaw ka ti pik riau a, ka zial zuk lai chu ka fawp tha sek ringawt a. Inbe lo chuan kawmthlang lam thlirin kan ding dun reng a, sawi chhuah tawl mai a ni ka duh ni. Ka lakah lungawi lohna i nei em ni a? Ka phone call leh message engmah i chhang duh bawk si lo. Men deuh ṭiau chunga tih chuan, Nei lo e, awlsam fe maiin ka lo ti a. I awm dan hi mak e, sawi chiang law law teh, i ngaihzawng chu i duh viau em ni? a ti leh tulh a, a teh sek chuan a. I la duh nih chuan tih theih ka nei hleinem, kan fa aia i thlan zawk leh innei thulh thei reng alawm, a ti hmak mai a, ka nui ta ringawt, nuih erawh za lo tak a ni. Kei chuan ka hmangaih em vang che in ka hma hun zawng zawng dah tha in neih che ka duh a, hetiang hian i awm leh dawn tih hria ila chuan a ngawi vang vang a, a lama ka thlek rual chuan lo che sual miah lo ila tha tur, min sit leh mai mai dawn tih ka hre lawk lo a ni, a ti leh sap a, a zawk zawmah hian aw. Muante a lo thleng ve hlawl a, inchhung lama Samuel nen an inberi chu ka hre pha a, reilote ah kawngka bulah chuan a lo lang a. Hmingthani nena min hmu thut chu hrilh hai deuh hian min en a, ka lo mitmei thuai bawk. Inchhunga kan luh leh hnu chuan Hmingthani chu a melh leh rulh rulh thin a. Samuela lah a ngawi hmuk mai bawk a, kan awmdan chu hahthlak ru tak a ni. A awm rei duh ta bik lo. Ka han chho ange, Muana lo leng chho ula, tiin Muante chu sawm zui a. Aa, nia, min en pahin ka thianpa chuan a ti ban char a. A chhuak mai dawn emaw tih laiin mi lah chu a nghak deuh tlat leh nghal a. Step bul thleng chu ka va thlah a, ka ban a pawt deuh tlat bawk a. Kawngpui thleng tal lo chho ve rawh, ka HB hniam a, step kal hi nuam zan lo, a ti suai raih a. A awm dan chu ka khawngaih letling zawk hial a ni. Nula fel tak a nih thin vei nen, engvanga hetia awm thlang ta mai hi nge maw nih le? A dawt sawi hian dinhmun chhe zawka dintir zel zawk a, ka hriat chhuah pawh ring pha lo chu ni vei tak si a. A tir khan dawt min hrilh lo ni ta se hetianga awm hi ngai hauh lo anga, a neih pawh kan innei tawh zawk mai thei a ni. A duhthlanna ngeiin thil a ti a, chutah duhthlanna chhe zawk a thlang nawn leh cheuh a, a thiam lo zawkah ka puh lo thei lo. A tan ka rinawm a, ka duhna kha a der a ni ngai lo bawk. Mahse, ka huat ber mai inbumna hmangin kan inkarah daidanna bang a siam a. Kei lah in chu daidanna bang chu lawn chhuah emaw hel tumna ka nei lo. Dawt lian zawk hmangin kan inkar chu zawm hle ni a. Mahse, a zawmtu erawh dawt a ni tlat a, a daih rei thei ta lo a ni. Kawngpui thleng chuan ka zui chho ta tho a, ngaihtuahna tibuai khawp mai. Ina ka chhuk leh hnuah pawh ka tawng tui tam peih meuh lo. Ka thianpa zawhna pawh ka pa te an lo kal dawn a, ka inrawlh buai lo law law. Ani pawn ka hria tih la hre lo. Tikhan ka chhungte nen inbe rawh se tiin ka chhang mai a. Ngawi rengin kan thian dun chuan game kan khel a, khelh tui a har fet mai bawk. Mut dawnah a message lo awm chu ka en a. Naute vang chauh a min neih tum i ni tih ka hria lawm. I rilru ka tih nat tawhna ah a pawi ka ti tak zet a nia. Heti em em hi kan thlen ka ring bik lo a. Spa a ka thawh dawn khan lo hrilh vek che ila min la hmangaih reng awm si a. Ka ngaihtuah let hian a hreawm ka ti lutuk. Mahse kan inneih hunah chuan engkim hi a hma ang kha nih leh theih ka beisei. Kan naute tan pa tha tak leh ka tan pasal tha tak i ni dawn tih ka ring tlat tih ang reng a rawn ziak kur duah a, lung a ti zing zual deuh deuh mai. Ka nu leh pa an lo lang rang hle a, Pajama lo kal ve leh tura ka ngaih laiin ka nu zawk chuan ka la chuh tlat a ni awm e. Ral atang ringawta chanchin hriat chu buaithlak, ka beng ngei a hriat ve ka duh e, a ti teh tlat a. Kei pawh chu ka pa in kal ve turin min ti tak nain ka hnial a. Han chaw chhuah kan ang mah zawk a, ka awm ve chak lem lo. Ka nu lah zanriah eikham atangin a insiam mawlh mawlh a, A phur hmel khawpin ka hria. An kal chhuah hma chuan Muante te in lamah ka phei daih a. Ka va thlen chuan len chhuah tumin a lo insiam mawlh mawlh a. Chhuah i tum elaw? Ka va ti hlut a. Lo kal ka tum a, i lo kal hlauh chuan na that chu lo thu rawh, thingpui kan in dawn nia, a lo ti zung zung a. Hriatpui chu thingpui lum turin a tir zui a. U Valpui, tih huk ni atan ha kan lo tat hriam tawh viau asin le. Nui var var hian Hriatpui chuan a lo ti a, Vawksa ka lo lei anga chaw kan ei khawm tho dawn nia, ka ti chu a nui a za khawp mai. Chutiang tal chu ngai, tiin a nui kur kur a. Samu an nei phawt sela, hmanhmawh tawh loh law law mai a ngai nih chu, Muante nu in a lo ti ve bawk. Hriatpui thingpui lum nghah pahin ka thiana nen chuan a nu mawmbati chhun chu kan lo tihpui lawp lawp a. Chutih laiin ka jacket a ka phone ah chu a vibrate dar dar a, a lo call tu chu tunge tih ka hriat chian em avangin ka la duh rih lo. U Val, i bialnu te khan a hre tawh em? Hriatpuiin a lo tih chuan, La hre lo e, ka ti mai a. Hria se engtin nge ngaih ang aw, in tha ve leh mai ang a, a ti leh zat a. Chu zawng ka hriat phak va ni suh, a lakah ka inthlahrung hle ringawt mai a ni. Beiseina ka siam zet a, khati te mai khan tawpna ka siampui leh a, mi pawh a lo lawm bik tawh vakin ka ring lo. Dar kua velah Muante nen kan in lamah kan inzui phei ve leh a, ka chhungte chu an lo la haw hauh lo mai. Kan haw hnu rei vak loah Samuela leng a lo haw a, zantin hian a leng chhuak ve ta sek a. Veng thlang lamah hian nula rim a nei ve deuh em maw ni? Nge ni a, a thiannu chawi tei te inah bawk a zuk tap leh zawk. An lo la haw na nge? A lo luh rual chuan a ti a. La haw lo, an rei hle mai a, a ngaihna hre lo zet chuan ka lo ti ve a. Chutih laiin Muantea'n, Rebecca te inah kan lo han kal lo a ni, a lo ti zauh a, ka lo ngaihtuah hauh lo. Kan bek Luliani hnenah chuan sawi duh pawh ka nei tak alawm. Ti rawh, han chho tak teh ang, tih leh thawh ka rual a. Ka lo kal ve ang, Samuel-a'n a lo ti khauh a. Inah lo awm rawh, ka pa te khan lo thleng tep ang, ka tih chuan a aw ve leh mai bawk. Rebecca te in lam pana kan kal lai chuan Muantea phone a lo ri a, Hmingthansiami bawk a ni. Ka chhang dawn em? a tih chuan, Chhang rih suh, nakinah kan be dawn nia, ka ti mai a. Enge kan chhungte thul leh hla pawh chu han hre hmasa phawt ila tha ang. Hmingthansiami chuan ka phone ah lo call leh a, chuti teh se ka mi biak a tum mai chu tiin ka la ta hram a. Rebecca te inah lo chho rawh, tih zawng sawiin phone chu ka dah a. A lo kal ve nghal dawn a ni mahna, a reh zui ta hmak a. Kan han thlen chhoh chuan Rebecca leh a nu chu TV hmaah lo thu in kan va lut chu min lo en phawk hra a. Tih hlawl che u chuan nula rim tur in hmu zo na nge? Nui heu chung hian a lo ti a. A thiannu chuan chanchin a lo la hrilh ve lo chu ni phawt ang. Mawng kan hung fel hman awr ang tih ah Rebecca phone chu lo ri a. Chhan pah chuan min lo melh zauh zauh a. Awm e, hei Muana nen an lo lut deuh chiah a ti zui zat a. Hmingthansiami a nih hmel. Aw, lo kal rawh, a ti ban charh a, min melh dan atang chuan a ngaih tha vak tawh lo tih a hriat theih. A lo chho dawn em? ka tih chuan, Aw, eng in tih dawn a? tiin mak ti fe in min thlek a. A lo thlen hunah ka ti deuh hluk a, Muantea chu enin, Enge a Muanzual? a ti he haw a, ka thianpa chuan hmui a pet sawi duh lek chauh a ni. Vala, i van cher sawt ve, nui lui zeta tih chuan, Ka nuha nih hi ka lo ti ram hmuk a, a meng rang ralh chu ka en reng vang chuan a nui tawi tak bawk. A ngaih a that tawh loh hmel khawp mai. A belh chhah tur tingin ka thianpa chuan Patlinga pumpa nuha vanga cher te chu tiraw Lulian a lo ti zauh a, a nui tha duh mang tawh hauh lo. Nu, i duh chuan va mu tawh la a ti ta sek sek a, Muantea'n min lo mitmei leh zauh thin. An film en lai a tawp zui takah chuan a nu chu mu turin a kal zui ve mai a. Reilo teah kawngkhar lamah thawm a lo awm a. Hmanhmawh deuh a lo kal tih hriat takah Hmingthansiami lo lut rawk rawk lam chu kan hawi rual thap a ni ber. Val! A tap a ni thaw thang mai. Ka lamah chuan a lo kal a, ka bul lawkah chuan dingin min en reng a. A insut faih faih bawk a, a tih ngaihna tak pawh ka hre lo. Keini aimah chuan Rebecca chu a hrilhhai hmel zawk a. A hawi lawl lawl ringawt tawh. Lo thu ta che, ka tih chuan ka bul chiah a lo thu in ka tawng hun nghak in min en ngar a. Mi dang zawng in amah ngawt chu kan en thung. Engvanga dawt min hrilh nge i nih? ka ti nghal tawng a, ka aw chu a chang tha fek fawk viau. Min chhang ta mai lo chuan min deuh tiau in min en a. Rebecca zawk ka va en chuan a meng khup zal zal bawk a. He mite pahnih khawsak dan mai mai chu ka tei theih zawng a ni lo tawp mai ka ti. In tawng thei lo em ni? Rebecca en chung chuan ka ti chang leh bul a. Chutih laiin ka bula mi chu che hrutin, Valpui! tih leh ka kut lo vawn a rual a, kan inmelh no fahran lo khawp mai. Becky ti ni lo, keimah lawm, min be duh si lo a. Ka mang angin Becky hi i chanchin ka zawt a, bialnu i nei tih ka hriat khan ka rilru hah lutuk a. A sawi zawng chuan a tap tiau reng a, a hmel hmuh pawh hahthlak lam mah a ni. Ka tih tir a nih kha, tih ngaihna dang awm hek lo, Rebecca-in a lo ti ve phawng a. A lam ka va hawi chuan a pawng pawrh chak hmel viau leh nghal a, nichin lawka meng khup zul zul si, eng nge a hriat teh thut ni? I dawt sawi hi ka hriat chhuah leh lo i ring reng reng em ni? ti a Hmingthansiami ka zawh chuan, Ka tih palh lutuk, tih zawngin min chhang a. A tawng hlei thei lo, a aw lah chu a khur nasa mai bawk. Khati khan ti chiam suh Ramdinzual, engmah ka thiannu khan tihsual a nei lo. I thiam loh hmasak a nih kha, pakhat zawk chuan a lo ti ve leh. I thiannu mualphona i thlen tam mai mai ni, ka tih chuan a meng ling hlar mai a. I ler kawh vang a nih kha, enge hmingin thiam lohna neih, spa a thawh vang ngawtin a awm khaw lo lo a, tlangval dang a kawp pawh ni lo. I thu i duh em a, i duh dan apianga awm tir i duh lai a, a duh dana awm kha i hmu thei lo mai mai nih kha. Chu lo ah nula chhe lo deuh i nei zui ta bawk si a, Hmingthani huatna tur ngawt i zawng a, amah bur bun vek i tum a nih zawk kha. Hmai sen ṭawn ṭawn chunga tih vang chuan chhan ngaihna min ti hre lo zawk hial a ni. Min puh zawlil mai nia mawle. Rebek, lo ṭawng ve vak vak suh, an pahnih hian inbe rawh se. Muantea'n a lo tih pawh chuan a la duh tawk mai lo. Lalmuanzual, nang pawn i thianpa kha hrilh ve rawh. Ka thiannu hi chuti teh chiama hnual suat chhan tur pakhat mah nei lo. A then duh nih pawn a ngaihzawng neih hmasak zawk vang a nih kha. Enge hmingi B.Ed training pawh chu a lo huat ve viau a, a duh duh zir ve ang chu a ti leh hlaih hlaih a. A tei vet chuan aw. Muante tawng tum zuau chu ka lo khap a, Hmingthansiami zawk chu enin I laka ka thinrim chhan kha i hria em? ka ti chang bul a. Lu a bu nghat nghat tak nain Rebecca hriat tur kher chuan ka sawi a. I duh zir tura dal che ka tum lo. Ka duh dan ni lo chunga phaia zir i tum pawn tha takin ka thlah che nih kha. Ka nghak ang che nga, i lo haw hunah kan innei ang tiin ka tiam bawk che a. Mahse nang hian dawt min hrilh a, chu chu ka duh lo, ka ti fak fak a. Ka thinrim thar leh hnuhnawhin ka hria. A chhan chu dawt min hrilh kha ka haw ve bawk em a ni. Spa ah ka thawk dawn ti se ka li phal dawn em ni? Rebecca-in a lo ti leh pang pang chu. Lo ngawi hmak rawh! ka ti vin hrawk a. Thaw sak sak a min enin a ngawi ta hmuk a. Hmingthansiami erawh a la insut faih faih reng. Muantea'n min lo kheuh zauh zauh a, keipawh ka inbeng daih deuh chu ngai a ni. Ka tawt ru riau a. Ka chhungril lama thinurna intham mek chu tawngkam hnih khat lekah a rawn sosang thut thei reng a ni. Dawt min hrilh kha ka duh lo a, i laka ka lungawi loh em em laiin dawt bawk min hrilh leh a. Ka rilru hi hmeichhe dang vanga lo dang ta ni lo, nangmah ngeiin min her danglam sak zawk a ni, ka ti leh ngat a. A hma ai chuan ka awki pawh vin ta lo deuh. A ni tap reng bawk si chu han tih zui hrep chi pawh ni tawh nghal lo chuan ka thiam loh vek a ni, a ti zawi ta sep a. Thawk ka la hluai ringawt a, sawi belh tur a vang tawh kher mai. Rebecca erawh sawi duh nei teuh hmel a la pu a, min melh tur khai reng bawk. Spa thawh kha i phal ka ring si lo a, ka thlinthlak hunah ka hrilh mai ang che ka tia, ka ngam lo zel a, a tih chuan sawi lawk la chu tha tak chuan kan inthlah lo phawt ang, ka ti tawlh a. Hresa ila chuan ka kal tir lo hial zawk mai thei. Ka thu hnial ta tal a nih phei chuan chu aia chhe zawk pawh chu kan thleng mahna. Ka inchhir lutuk a, lo haw leh pawh ka duh a, mahse ngaihzawng i nei tih ka hre leh bawk si a, ka tih ngaihna hre lovin hetiang hian ka ti ta ringawt a, a ti leh sap sap a. Rilru nat hmel taka min en ngawih ngawih reng chu ka tan pawh hmuh nuam a ni bik lo, mi a ti hrehawm ve teuh tho. Ramdinzual, a duh em vang zawk che nih kha hre ta che. A thil tih lai zawng zawng kalsan vekin a lo let leh a, nau pai leh pai loh ringawtah harsatna i nei dawn a maw? A va mak tei ve teh aw, lo ngawi chip cham teh. Nangmah vang a nih mai mai hi hetia kan buai chiam, ka thianpa chuan a lo ti khur khur a. Keini pahnih erawh kan ngawi ran thung. Hmingthani lam ka hawi chuan, Min ngaidam thei hram lo em ni? a lo ti zawi chiak a. Eng emaw chen chu kan han in en ren rawn a, ngenngawlh taka min en lai chuan a thil tih a a inchhir zia chu ka hmuh hmaih bik lo. Ka ngaidam thei angem tih ka chiang lo a, Ngaidam ringawt ila eng thil nge thleng zel ang tih phei chu rin dan ka nei thiam lo hul hual a ni. Min hrethiam dawn nia ka ti ta tawlh a. Kan inkar chu darthlalang ke zawm khawm tum ang vel a ni tawh a. Lo zawm leh ta pawh ni ila a khi erawh a awm reng tawh ang. Lung a dam tak tak lo miau a. Inrintawnna a awm tawh hek lo. Chu mai ni lovin kan inhmangaihna pawh thliah hnu chhawl ang mai a ni tawh ang a. A vul leh thei tak tak tawh dawn lo. Hetah hian kan duh tawk mai a ngai ni e. Kan sawi zui zel chuan engtikah emaw tui lo chunga kan inbiak a la ngai palh zawk ang tih leh thawh ka rual a. Ka insawi thinrim leh hma a chhuah vat chu a tha ber tawh zawkin ka hria. A tap faih faih leh Rebecca phunri chu ngaihtheihin ka chhuahsan ta zawk a. Ka thianpa chuan min lo zui thuai bawk. Kan haw kawngah chuan i ngaidam dawn emaw ka ti hman a, ka thianpa chuan a lo ti zauh a. Ka khawngaih reuh khawp mai. Mahse, inlaichinna ti nghet tur chuan khawngaihna ringawt a tawk zo si lo a ni. Midang duh ka nei a, a hma kha chuan ka fa vang chauh a ka palzam theih ka inring a, ka tih lai chuan ka thianpa chu a bu nghat nghat a. I rilru a kir ve tawh tin a nih kha, a ti leh mai a. A ni mahna, ka khawngaih a, mahse ka pawm thei tawh tlat si lo a, ka dik loh ve na te pawh ni nge. In kan thlen chuan ka chhungte ho chu an lo mu tawh a, Samuela lo la meng thung. Eng nge an sawi? ka tih chuan an sawi chhawng thiam lo khawp mai a, naktuk zingah zawt mai rawh a ti teh tawng a, ka zawh mai loh nakah thumum sawi tur nei hek lo. Zing ka tho chu choka a ka chhuah phei rualin, Han inphih fai la, i sawi ho teh ang u. Ka pa chuan a lo ti thuai a, hmanhmawh lem lo zeta ka che chu min lo nghak thap mai bawk. Hmingthani chhungte pawh kan la kan inthlahrung khawp mai. Kan duh dan kan sawi khan ngaihdam min dilin mi an ngen deuh ti tih a, an sawi dawt ngam lo nangin inneih kal tlangpui chu an duh khawp mai a. Keini lam la intawp kha kan thupui hle ringawt mai bawk a, a inthlahrun awm duh letling khawp mai. Mahse le, a neitu tur berin i ti tawh miau si lo a, ka pa chuan a ti dap dap a. Chutih laiin ka nu thung chu a thu tum bur mai a, a tho fuh lo deuh emaw tih mai tur a ni. Kan nula chu a han fel viau dawn emaw ka tih laiin ka pan a tih leh lai mek chuan kei chu a sualna hran vak pawh ka hre ve lo e a, a sawi danah an inbat fuh lo laklawh mai mai nih kha ka nu in a lo ti hlak a. Aw, dawt a sawi lawm mawle aw, ka pan a lo ti ve thung. Valpuia pawn a ti dik bik lo ang, ngaihdamna in nei lo pa fa e mai a la ti tak ṭal a. Ka pa nen chuan kan en reng ringawt a, a la duh tawk lo cheu. Hmingthani te chu nula sual a ni lo tih a mitmeng atangin a hriat ngawih ngawih alawm. Buaina te tham in la vung mai mai nih kha. Valpuia pawh a huat thu a chhe leh lutuk a. Spa ah thawk pawh ni se hetianga ralpui phiar a phiar tur a ni hleinem a ti hlaih hlaih a. A chhan pawh ka chhang buai peih lo. Ngawi mai mai rawh, i fapa hian a nei hreh ngang a nih hi mawle. Ka pan dam thluam a tih chuan a lerh san vang mai mai nih kha, Hmingthani aia chhe leh chhawng ania ngaihzawn tho ni, a la ti hram pek a, ka pa thin a sa ve ta phat mai. Pa berin thutlukna ka siam tawh chuan e ti mai la tawk chiah. Nizan atang tawhin i sawi nawi reng ringawt mai. Enge a chhan tih lamah buai a ngai tawh lo. I fapa hian ne duh lo. Mi fate ngaihtuah chiam lo khan i fate chiah hi ngaihtuah ringawt mai rawh, a ti ta hmak mai a. Ka pa thinrim tawh chuan ngawih chuh vat chu tih dan tha ber a ni. Chu chu ka nu tluk a hre chiang tun awm awm lo e.